Tun tumah chuan Korean drama hmuhnawm em em mai Cinderella and the Four Knights kan lo ti chhuak dawn a, khawngaihin like leh subscribe min lo hmeh sak leh theuh dawn nia. Hmeichhe pakhat Yoon Hao Yan-i lo langin high school kal lai a ni a, a pa leh a nuhrawnte chhungkua nen an cheng mek a ni. A nu tak tak a thih hnu chuan hmangaihtu tak tak pawh a nei tawh lo va, a ri theih em avangin rim taka hna thawkin a college kalna tur tuakin a buai hle thin. Test pal tlang tura rim taka lehkha a zir pah chuan ei tur te a sem kual pah thin bawk a ni. Nikhat chu Hawani chuan mi pakhat ngil nei takin hmeichhe pakhat rawk tawk a lo pui lai chu a hmu fuh. Chu pa chu Kang Ji-woon niin Hanel group lian tak rokhawmtu tur zinga mi a ni. Hanel chhungkuaah chuan a la mikhual em em a, a chhan pawh kum liam ta lawk a, a pu in a tupa tih a hriat chhuah ve chauh vang a ni. Ji-woon chauh chu rokhawmtu tur a ni lo va, a cousin te pahnih Kang Hyun-min leh Kang Seo-woo te an awm ve bawk. Anni te nen chuan inropui taka an khawsa a ni. An pu Kang Jong-du chuan unau tak tak anga inngeih taka an awm theih nan leh a sumdawnna chu tu berin nge enkawl chhunzawm thei ang tih hriat a duh avangin in khatah a chen ho tir a ni. Mahse Ji-woon leh Hyung-min te chu an inngeih teh chiam lo va, Ji-woon-a nu hi nu khawlo ve tak mai a nih vangin Hyun-min chuan Ji-woo chu an chhungkaw zinga mi a nih tak tak pawh a ring lo a ni. Hian min hi chu buaina siamtu hi a ni ve pah hrim hrim a, a thian tha ber Park Hae-ji rilru pawh a ti buai hneh hle. Hawan chu lo lang lehin a part time hna a zawh hnuin inah a haw a, a nuhrawn leh a unaunu te chuan eitur tui tak tak eiin TV an lo en mai mai a hmuh chuan a rilru a na ve deuh. A lo haw tih a unaunu Yuna-in a hriat ve leh chuan tih tur a lo hrilh leh nghal char char. A nun chu hahthlak hle mah se hlimna chhan tur pawh a chungah a lo thleng ve tho va, a pawisa khawl chuan a college fee tur a lo daih tep tawh hi a lo ni. Chutih lai chuan Kang unaute chu kohkhawm niin an pu secretary chuan inneih sawmna chu pein an pu chuan a vawi ngana atan nupui a neih leh tur thu chu a hrilh. Chu thu an hriat chuan an lawm lo hle a, an chhungkua chu an inngeih hlawm bawk si lo. Chutiang inneihna a inngeih ang taka lan ngai vel tur chu an peih lo va, Jiwoo leh Soo-woo chuan an kal hman loh tur thu sawiin an chhuak nghal. Hyunmin erawh chuan a kal ngei tur thu leh a pu chu inneih present tha tak a pek tur thu secretary chu a hrilh. Hun kal tawh chu lo langin Jiwoo-na'n Hanel in ropui tak a luh hmasak ber lai chu lo langin Hyunmin-a hnenah chuan ka zen angin inhmelhriat tir mek a lo ni a, Mahse Hyunmin-a chuan a putea'n nupui a neih awm a hriat loh avang chuan mak a lo ti hle. A tukah chuan Pu Kanga chu a office-ah chuan ngui takin a lo awm a, a tuka nupui a neihna turah chuan a tupa te chu an lo kal duh a ring lo a ni. A nupui tur Ji Hua-ja chu amah aia la naupang fe niin Mite chuan a hmangaih tak tak vang ni lovin a sum chiah a duh vang leh a ruka thuneihna chan a duh vanga neih tum chauh niin an sawi nasa hle bawk. Pu Kanga chu a tupate chenna hmunah va kalin an inenkawltu ber chu a tupate chuan ceiling-ah an lo char bet tlat mai. Chu pa lah chuan a tupate enkawl chu a hahthlak a ti em avangin a hna atanga a ban thu a lo hrilh bawk. Pu Kanga chu a tupate puitling thei lo lutuk chuan a ti mang ang tawh hle a ni. Hyunmin lo lang ve lehin bar ah a thiante nen chuan an kal. Hyunmin chuan a pu nupui tur chu a nu rual lek a nih thu te chu sawiin a pu inneihna chu engtin emaw tak tih buai a tum bawk. A thiante hnenah chuan hmeichhia tu pawh he bar a lo lut hmasa ber chu ka nupui hual angin inneihna ah chuan ka hruai hmiah ang a lo ti vel. Chu veleh Hawani chu pizza rawn dah tur chuan a rawn lut chiah. Pizza order tute chuan a thil lo ken chu chhuatah paihsak vekin hmeichhe chhe lo deuh lo deliver tir tura an hrilh laia Hawani a lo kal chu an lo lawm vak lo chu niin Hawan chu pawisa pek pawh an tum lo. Mahse Hawani chuan Taekwondo a thiamna chu hmang tangkaiin pakhat chu a tukzal nghal der mai. Hyunmin chuan makti takin a lo en reng. Chutiang hmeichhia chu a la hmuh ngai loh avangin a pu inneihna a a hruai atan chuan a tha dawn hle in a hria a ni. Hawani ina han hawn chuan A kal duhna tak University-a a tlin thu chu a hre hlauh mai. A lawm ve hle a, chutih rualin a unaunu Yuna erawh tuition te lain sum tam tak inseng mah se eng University-ah mah chuan a tling ve lo thung. Chuvang chuan Hawan lakah chuan a thinrim em em ringawt. A tukah chuan Hawan chu a nu vap dahna hmunah chuan va kalin a hlimna te chu va hrilh ve a duh a ni. Mahse a nu vap chu a lo awm lo va, kum nga lai dah man an pek tawh lo vang chuan an lo dah sawn daih chu niin Hawan chu a rilruan na em em a. A college kalna atana a lo khawl ve chang chang chu a nu vap dahna man atan chuan a hman a ngai dawn ta a ni. Harsa ti tak chung chuan a nu vap dahna man pek chu a thlang leh ta rih phawt. A tukah chuan Hawan chu a ngaite bawkin dawrah a inhlawh leh a, Hyun Min chu a thawhnaah chuan lo kalin million hniha a hun darkar thum lek chu a lei duh thu a rawn hrilh. Hawan chuan inbumnaah ngaiin chhuak vat turin a ti. Mahse Hyun Min chuan a tih tak tak zia lantirna atan a dawr thawhnaah an bungrua zawng zawng chu a lei zawh sak vek mai. Hawan chuan mak a ti em em a, a ti tak tak a ni tih chu a ring ve ta. A tuk tlaiah chuan Hawan leh Hyunmin te chu inhmuhin Hawan chuan eng chiah nge a tih tur chu a zawt. Hyunmin chuan darkar thum lek a nupui hual anga lem chang tura a mamawh thu chu a hrilh. Chu thu a hriat chuan Hawan chuan mak a tiin chutiang thil chu a tih theih a ring lo. Mahse Hyunmin chuan dawt hrilhin A pu chuan natna khirh tak a vei avangin a thih hma ngei a, a nupui hual chu hmu ve se a duh thu chu a hrilh. Hyunmin chu lungchhe tak ang te chuan a chap der vel a, Hawan chuan khawngaihin a duh anga puih chu a rem ti ta. A tukah chuan Hyunmin chuan Hawan chu inneihna hmun tur hotel ah chuan a hruai a, reporters tam tak an lo awm avangin tunge a hmeichhe hruai chu tih hre chakin an lo za chung mai. Hyunmin chuan inhnuaiah hruaiin tlereuh leh pheikhawk mawi em em a bun tur te chu a lo awm sa vek. Hyunmin chuan a nupui hual a nih tawh avangin a ta vek a nih thu chu a hrilh. Chutah kawngka chu tu emaw chuan an lo kik a, Haiji lek kha lo niin Hyunmin-a'n a hmuh chuan a hlim hmel chu a bo nghal vek. Haiji nen hian naupan lai atanga inkawm tawh an ni a, Haiji hian a duh hle tih pawh Hyunmin hian a hria. Mahse, Hyunmin hian thian ang tak ngial pawn a kawm duh tawh si lo a ni. Haiji chuan tunge room a awm a zawh chuan Hyunmin chuan a hriat dawn loh thu a chhangin lo um zui reng tawh lo turin a hrilh. Chutih laiin Hawan pawh inthlak turin room pakhatah a lut a, tah chuan Kang unau zinga mi Sowu pawh headphone vuahin a lo awm ve reng. Midang an awm ve tih a hriat chuan khuma a phone dah chu la vatin Hawan hmuh loh lai chuan a chhuak. Hawan pawh a inthak zawh chuan a phone chu lain a kal ve nghal. Mahse chu mite pahnih chuan an phone ni lo zawk an lo la ve ve chu niin Hawan chu a hmaite chei sak leh niin a hmel pawh a lang dang vek mai. Hyunmin chuan pheikhawk sang mawi tak mai chu lo lain Hawan chu a bun tir hnap bawk. Inneih ceremony chu tan niin Pu Kang leh Monu pawh chu mawi takin an lo chhuak. Chutah Hyunmin leh Hawan pawh chu lo chhuak ve chiahin Hawan chuan engmah a hrethiam lo hle. Pu Kanga'n a hmuh chuan a thinrim hle a, Hawan chu kal chhunzawm duh tawh lovin chhuah mai chu a duh. Mahse Hyunmin chuan a pawm nawlh a, a pu te awmna lamah chuan a kalpui ta zel. Hyunmin chuan a pu hnenah chuan, Hei hi ka nupui hual a nih hi, inneih present atana ka thil tih hi enge ang i tih nui sang hian a la ti zui. Pu Kanga chu thinrim hle in Hyunmin chu a hau hrep. Hawan chu a inthiam lo em em a, an inneih ceremony an tih buai vek avang chuan ngaihdam dil in Hyunmin pawh chu a pu hnena ngaihdam dil ve tur chuan a ti. Hyunmin chuan a lo duh lo avangin Hawan chuan a kaiza ah chuan pet sakin Hyunmin chu a chhingchhi hnawk a, ngaihdam chu a dil luih tir thei hram. Mipuite chuan chu thil an hmuh chuan mak an ti hle. Hawan chuan bum a ni tih inhriain chulai hmun atang chuan chhuah vat a tum. Mahse Hyunmin chuan darkar thum a la tlin lo avangin a la haw thei loh thu chu a la hrilh zui. Hawan chuan hrehawm ti tak chungin a lemchan chu a chhunzawm leh ta hram a. Hyunmin chuan Haiji rilru tih nat nan chuan Hawan chu a nupui hual a nih thu sawiin a inhmelhriat tir leh kher. Haji chu a rilru na hle mah se a ti lang duh bik lo. An pahnih chuan duhsakna a hlan thu sawiin Hawan chu chibai a tum. Jiun chuan Haji in Hyunmin a duhzia a hriat ve avangin Haji rilruna chu en liam mai thei lovin a kut chu a lo chelh sak vat. Jiun chuan Haji tan chuan eng pawh tih a inhuam a ni. Hawan chu chiang taka enin tiang hmeichhia hi chuan pawisa bak an duh tak tak lo tih pahin pawisa tam tak chuan a vawm. Hyunmin chuan lo chhan ve vatin a nupui hual chu chutianga ti lo tur chuan hrilhin a tan pawha a pawi theih thu chu a hrilh ve. Chumi hnu chuan Ji-won chuan Haiji rilru tih thawven nan chuan a bike in a lenpui mai mai. Ji-won chuan khatiang mipa kha maw i duh, en pawh a en duh loh che kha a tih chuan Haiji chuan lungngai suh engtikah maw chuan min la duh let ve ngei ngei ang a la ti hram. Chuan min a mize puitling lo tak chuan a pu chu a ti lawm lo hle a, a pu chuan a thil tih avang khan hremna pe in a nupui tur tak tak a lo thlan sak diam mai. Hyunmin leh a pu thlansak hmeichhia chu inhmuhin Hyunmin chuan chu nu chu tih beidawn nghal a duh avangin thil ni lo lo chu a sawi vak vak. Chutah an thutna zawna hmeichhe lo kal chu lo pawtin Haji kha a lo la ni zui. Haji chuan mak a ti hle a, Hyunmin chuan a kuah ta tho. Chutah a blind date tih thinrim nan chuan Haji chu a fawp bawk. Hmeichhia pawh chuan a chet dan chu a ngei hle a, a kal nghal hmak mai. Hmeichhia a chhuak ta tihah chuan hian min pawh chuan Haiji chu thlah nghalin tihpalh tih bak sawi lovin a kal nghal daih. Haiji chuan um zuiin i lakah hian eng chiah nge ka nih ve tih chu a zawt. Hian min lah chuan a naupan lai thian bak a nih loh thuin a chhang. Haiji chuan hian min danglam tawh zia chu hmuhin a rilruan a hle. Pu Kanga lo langin Hauani chet dan kha a duh zawng tak niin a tupa chimawm tak tak te siam tha thei tur a nih ringin a mirin em em a secretary chu lo chhui chiang turin a ti. Chutih mek lai chuan Hauani pawh a nuhrawn chu college kalna tur pawisa puk a lo dil ve mek bawk. A hlawh atang chuan zawi zawi a rul turin a intiam a, mahse a nuhrawn chuan a lo phal aw kawng lo. Chutih lai chuan Hyunmin-a leh hmeichhe hriat ngai loh chanchin chuan news chu a luah khat hneh hle a, Hawani nuhrawn Sukiangi pawh chuan TV chu lo enin a lo hmu ve a, hmeichhia chu Hawan nen chuan inang a lo ti hle. Pu Kanga chu lo lang lehin Hawani chungchang chu a secretary hnen atang chuan a lo hre ta nual mai. Hawan chu hmeichhe thawk rim tak niin a pa chu driver niin Hawani nu thih hnuah Nupui nei lehin a nuhrawn chuan Hawan chu a ti duh dah thei hle a. Hawan chuan a school kalna zawng zawng amahin a intum vek bawk tih a hriat chuan a khawngaih ta hle. Pu Kanga chuan Hawani chu office ah koin a tupa sual tak pathumte chuan nunphung pangngai an neih theih nan pui turin a sawm. Inropui taka cheng mek a tupa pathumte chanchin chu hrilhin Jiun chu chhungkaw sumdawnna enkawltu tur atan chuan A luhlulin a tawrawt mah mah niin a hria a, Seoul-ah music ringawt a buaipui bawk si. Hyunmin pawh chu mi lerh tak leh buaina chawk chhuak reng mai a ni tih a hrilh bawk. Pu Kanga chuan a sawmna chu a pawm phawt chuan a college kalna tur zawng zawng chu tumsak vek a tum thu a hrilh. Mahse Hawani chuan inngaihtuahna hun a mamawh thu a chhangin a chhuak leh ta phawt. Pu Kanga te inneihna hmun hotel-ah khan va kal lehin A phone chu midang nen an inthleng palh tih a hriat tawh avangin lak let a va tum. Jiwon nen chuan inhmu thutin Jiwon chuan a che vel te chu a lo thli thlai ru reng a, sum chiah duh ni a ngaiin pawisa hmuh dan tur ngawt zawnga lo kal niah chuan a la ngai reng mai. Reporter te chuan Hawani chu Hyunmin a bial nu nia media in an tarlan avang chuan an inthleng thlengin an lo um zui zel. Chu chuan a unaunu Yuna chu a ti lawm lo hle a, Hawani chu a thikin nun nuam taka hman theih nana mi hausa ngaizawngah chuan puhin Hawan chu in atang chuan a hnawt chhuak ta ringawt. A nu erawh chuan Hawani pa chu a lo haw tep tawh avang chuan nuam lo a ti ve deuh. Chutih lai chuan Sowu leh Hawan te chuan phone an lo inthlak thleng tih chu an lo hre chhuak tawh a, Sowu, mi ngil nei tak chuan Yuna-i message ngeiawm tak tak rawn haw tawh suh tih ang reng te chu hmuhin Hawan-in a hmuh loh nan a lo delete sak vek mai. Sowu-a'n Hawan-i hnena a phone a pek kir leh chuan Hawani pawh chuan a pa a lo haw tep tih te chu a lo hre ve ta bawk. Chutia kalna tur a neih tak si lovah chuan Hawan chu sauna ah chuan a riak ta phawt. Hian min lo lang lehin Haiji rilruna hmel kha ngaihtuah lehin a rilru chu a nuam chiah bik lo. Ji-wun lo langin a chenna thar chu ropui viau mah se nuam a ti hlawl lo va, a unaute nen an inngeih lo bawk si. Chuvang chuan chu in ropui tak chu a chhuahsan ta daih. A hmaah a awm dan thin ang chuan awm leh mai mai a tum. Mahse, a pu Kanga chuan a lo hriatin a duh ang anga khawsak tir chu a tum lo hle. A hnathawhna hmuna a thiante chu pawisa a thamin Ji-un chu lo thawh tir ve tawh lo tur leh lo kawm tawh lo turin a lo ti hmiah. Ji-wan a thil neih hlu leh sum te chu a hman theih lo turin a lo thunun vek bawk si, engmah ti thei lo chuan a siam a ni. Movie theatre ah chuan Hawani nen chuan an inhmu hlawl. Thil eina tur tak ngial pawh a neih loh avang chuan Hawani chu pawisa puk a dil. Mahse Hawan chuan a dil ang zat chu puk tur a lo nei bik si lo va, a pawisa neih chhun chuan ramen man tlawm chi te chu leiin dawrah chuan an ei dun ta mai mai. Chu chuan a inpawh tir ta sawt mai. A tukah chuan Hawani chu an inah chuan va let leh phawt chu a tum. Kawnga a kal mek lai chuan reporter te chuan lo ti dingin Hyunmin-a nen chuan an inngaizawng tak tak em tih te chu an lo zawt a. A ni ang a chhai thluk thei avang chuan mi vannei tak a nih thu te an lo hrilh. Hyunmin chuan va hmu hlauhin reporter te chu an bih ruk san thei hram. Thil thleng avang chuan Hawan chu hrehawm ti takin a lo awm phah tih a hriat chuan Hyunmin chuan mawhphurtu te chu khawl nghalin Hawan nena an chanchin inziahna zawng zawng internet atanga paih bo nghal tur chuan a ti. Thla engemaw zat a liam hnu chuan Hawani pa chu inah a lo haw ve ta nge nge. A pa in a nu vap dahna man pek ai chuan tiin inah chuan a lo hawn daih tih a hriat chuan Hawan chu a rilru a na hle. An pa fa chuan inhnialin a thinrim deuh tak avang chuan a pa chuan Hawani chu a fa tak tak a nih loh thu chu a sawi chhuak. Chutah Hawan chu in atanga chhuak tur leh lo let tawh lo tur chuan a la ti zui. Hawanin chu thu a hriat chuan a chhawng hle a, in atanga chhuakin a nu vap keng chung chuan ruah sur hnuaiah chuan rilru na takin a kal hnek hnek. Chutia a kal mek lai chuan Pu Kanga chuan lo khawl leh hlauhin Hawan pawh chuan duhthlan tur dang a nei ta lo bawk a, a sawmna kha a pawm thu a hrilh ta nge nge. Hawani chu Pu Kanga secretary chuan a va hruai nghal a, in an thlen ve leh chuan Kang unaute pawh an lo thleng ve chiah. Secretary chuan Hawan chu inah hruai lutin a hritlan loh nan tuiluma inbual turin a hrilh. Hawana inbual lai chuan a chunga thil thleng chu ngaihtuah neuh neuhin Vanduaia intiin a inkhawngaih hle. Chutih lai chuan Kang unaute chu an lo inhnial leh mek a, Secretary chuan Hawani chungchang chu sawiin an pu thu pekin chu inah chuan a chen ve dawn thu a lo hrilh. Hanel House-a an awm chhung chuan tumah inngaihzawn a rem loh thu te chu sawiin Sowu chuan Hawan chu Hyunmin-a bialnu a ni lo em ni tih a lo zawt. Chu veleh Hyunmin chuan Secretary chu kai hrang nghalin Hawan chu a bialnu anga a unauten an hriat kha a that zawk thu a lo sawi ve. Hawani chu a intihfai zawh hnuah a kawrte a thlak hnu chuan choka lamah chuan chaw ei tur zawng chuan a kal a. Chu ina thawk chhiahhlawh pakhat chuan amah ang ve tho a thawk tur emaw lo tiin bungbel dahna hmunah chuan a lo hruai nghal ringawt. Secretary chu lo lang hlauhin chu nu hnenah chuan Hawan chu khual tha mi a nih thu leh tha taka lo enkawl zawk tur chuan a hrilh. Chumi hnuah chuan Secretary chuan Hawani chu ei tur siam sakin a che vel chu Hawan pawn hmuhnawm a ti hle. A zarah Hawan pawn ei tur tui tak tak a ei theih phah a, a lawm ve hle a ni. Reilote hnuah chuan Hyunmin chuan Hawani chu rawn hmuhin a nupui hual anga lemchang hrih tur chuan a rawn ngen. Pawisa pawh tam tak pek belh a intiam a, Hyunmin chuan inti zei tak chuan Hawan chu an pawm vel a, Chu chuan Hawan chu a ti zam ang reng hle. A room ah chuan a kal nghal nal nal. Amah a a awm hnu chuan Sowu mi kawm nuam leh polite tak chu ngaihtuah chhuakin Hyunmin nen chuan an mizia chu inang lo a ti em em. Hawan chu mutthilh tumin a khum lianpuiah chuan a mu ve a. Mahse khuma mut chu a tih dan chhan a nih loh avangin a muhil thei reng reng lo. Chuvangin an ina a lo mut thin dan angin chhuatah chuan a mu leh ta phawt. Jiun lo langin a ni pawh chu a mut theih loh avang chuan thil dahkhawmna pindanah chuan a va kal a, a nu nena an thlalak te chu enin a lung a leng hle. A tukah chuan Hawani chu a thiannu Ja Young chuan engtin nge a awm tak zel tih lo zawtin Hawanin a chenna hmun a hrilh chuan mak a tiin a lawmpui hle. Chumi hnu chuan Hawani chuan in chu a enkual mai mai a, chutah a room chu Kang unaute room chuan a lo hual vek a ni tih a hre ve chiah. A hun awl neih te chu Hanel House fankual nan chuan hmangin room tin te chuan chhiahhlawh an lo nei theuh tih chu a hre leh zel. Chumi hnu chuan Hawan chuan breakfast ei turin Kang unaute chu a nghak a, mahse secretary khan an unau an inngeih loh avang chuan chaw an kil ho ngai loh thu chu a lo hrilh a, a nghak thlawn mai mai ang tih chu a hlau a ni. A hnu rei lo te ah chuan Pu Kanga chuan Hawani chu a chawlh hmanna atang chuan tih tur eng emaw zat lo pe in a phu tawk lawmman tha tak a ken tel tur thu te chu a hrilh. A tih tur hmasa ber chu Kang unaute dawhkan khata chaw ei ho tir chu a ni. Hawani Hanel House a a chen tak tak tawh dawn avang chuan Secretary chuan a thawmhnaw leh a bungrua a mamawh tur te chu an inah va kalin a va laksak a. Yuna-i chuan mak a lo ti hle a, chuvang chuan Ja Yong-i bulah chuan va kalin thil awm dan chu a va zawt chiang. Ja Yong-i phone-a Ha Wan thlalak a hmuh chuan a thik leh ta em em a, a chhan chu Ha Wan chuan room changkang tak neiin Kang unaute nen an inhnaih tak em vang a ni. Sowu leh Hyunmin te phei chu a lo ngaisang ru ve em em si a, Ha Wan chu huatna hlirin a khat leh ta. Sowu leh Ha Wan lo langin Sowu chuan a nun harsat zia te chu a hriatpui thu leh beidawng lova a beih chang changna te chu entawn tlak a tih thu te chu a hrilh. Rei vak lo an ti tih hnu chuan Hawan chuan Sowu chu a kezen te nena zanriah kil ho tur chuan a sawm. Mahse Sowu chuan a duh loh avangin chhuan lam a siam zaih. Chutia a beisei anga thil a kal tak lovah chuan Jiun warehouse a lo awm chu va hmu lehin Chawkil ho tur chuan a va sawm leh. Mahse Ji-un chuan a lo duh lo nasa mai. Hyunmin leh Soo-woo chu a chhungkua ang tak takin a la en thei lo tih chiang takin a lo hrilh. Hawan chuan a mission hmasa ber chu a ti hlawhtling thei dawn ta lo. Hawan chuan thawmhnaw a neih tlem em avangin secretary chuan thawmhnaw lei turin a hruai chhuak. Branded to tak tak hlir zawrhna hmunah chuan an kal a, Hawan chuan chungte chu a aw ve loh thu leh a mamawh loh thu chu sawi mah se, Secretary chuan a hak tur chu a lo thlansak chhungin lo va tei kual mai mai tur chuan a ti. Hawan chu dawr chhung enkuala a kal lai chuan nu pakhat nen chuan an insu chawrh. Chu nu chuan a bag ken chu a thlauh palh hlauh a. Chu nu chuan a bag ken chu a rang nghal tih hmuhin Hawan chu a hau hrep. Compensation pe tur chuan a la ti zui. Hawan lah chuan sawi tur pawh a hre lo. Haiji chu rin loh tak maiin a lo lang hlauh. Chu nu bag chu rawn en chiangin branded bag man to tak ni lovin fake a nih thu chu a rawn sawi. Chu nu chu a zak ta hle a, a kal nal nal. Chumi hnu chuan Haiji leh Hawan chu cafe ah inkawm zuiin Hawan chuan Haiji chu a puihna vang khan lawmthu a hrilh mawlh mawlh. Haiji chuan Hyunmin nen chuan naupan lai atanga thian tha tak an nih avangin Hawan chu a tan mihring a nih loh thu sawiin Hyunmin nen chuan an inhual tak tak em tih a zawt nghal. Mahse Hawanin a chhan hma chuan Secretary chu hmanhmawh taka lo kalin Hawan chu haw tur chuan a lo sawm. Tichuan Haiji chuan Hawan chu Hanel House-ah Kang unaute nen an khawsa tih a hrethiam ve ta. Hyunmin leh Hawan chu an inhual tak tak a nih a ring ta bawk. A hnuah chuan Haiji chuan Ji-un hnenah engvanga Hawani chu Hanel House-a khawsa ve nge a nih tih chu a zawt. Mahse Ji-un chuan lo hrilhfiah chu tulin a hre lo va, chuvang chuan Haiji chuan an in a va kal a, Hyunmin chu zawh tawp mai a tum. Chutih lai chuan Soo chuan chhuata Hawani savings book lo tla chu chharin college kal tum siin Pawisa engmah a nei lo tih a hmuh chuan mak a ti hle. Hyunmin lo langin Hawan chu thil sawipui duh a nei vang chuan a room a kal tur chuan a sawm. Mahse Hawan chuan a lo duh lo. Hyunmin chu beidawng duh lovin tih dan tur dang a ngaihtuah leh nghal. Hyunmin chuan Hawan-i school uniform chu lo kawl rengin amah ngeiin la tur chuan a ti ta. Hyunmin chuan pe tha mai duh lovin a chhaih kual vel a, chu chu remchanga lahin Hyunmin chuan intizei tak chuan kiss a tum vel. Chutia an awm lai vel tak chuan Ji-eun chuan Hae-ji chu inah a lo hruai haw ve tlat. Ji-eun chuan Hawan te pahnih chu hmuhin an inkiss ngei nia a hriat avangin Hae-ji-in a hmuh ve loh nan chuan a hliah ta tlat. Hae-ji chu Hyun-min hmu lova haw leh rih mai tur chuan a ti a, a kai chhuak nghal hlawk hlawk. Hawan te lo lang lehin Hyun-min a khupah tak chuan a va tauh chawrh. A kalsan hmak bawk. Hawani chu Hyun-min a hmelthatna leh Hausakna hmanga awlsam taka hneh theih mai mai chu a ni ve lo. Hyunmin lah chu a phur sauh emaw tih tur hi a ni. Hawan chu induh tir a la tum ruh hle. A tukah chuan Hawan chuan a mission tih hlawhtlin ngei chu a tum tawh a, Jiun chu tukṭhuan ei tura sawm a tum. A tui cheng lai chu va hmuhin tukṭhuan ei tura a lo kal duh nan dawhkana a phone dah chu a laksak a. A phone chu breakfast an ei zawh hunah chiah a pek let tur thu a hrilh. Tichuan Sowu leh Hyunmin te pawh chu breakfast ei tur chuan sawmin an ni chu Jiun ai chuan sawm an harsa lo deuh. Hawan chuan ei siamtu chu pui nghalin a mission chu a hlawhtling dawrin a hria a, a hlim ve vur vur hle. Hyunmin chu breakfast ei tur chuan a lo kal hmasa ber a, Hawan chu a chhai leh nghal char char. Chutah Sowu pawh lo kal ve lehin Hyunmin lo awm ve a hmuh chuan chhut pawh a tum lo. Chutah Jiun lo kal ve lehin an boruak chu a rit nghal hle a, chaw ei ho chu sawi loh dawhkan khatah pawh chuan an thu ho lo hrim hrim. Jiun lo thlen hnu rei lo teah chuan Hyunmin leh Sowu chu an chhuak nghal nal nal bawk. Jiun pawh chuan Hawan-in a phone a ken chu chhuhsakin a chhuak ve nghal. Hawan chu a hlawhchham leh ta phawt. A hnuah chuan Hawan chuan a thiannu Jayongi kha va hmuhin a thil tum Kang unaute inpum khat tir chungchang te chu a va hrilh ve. Chutia a thiannu nen an titi dun hnuah chuan kawng dang zawh leh tur chuan tumruhna a nei leh ta. A tawpah chuan Hawan chuan ruahmanna dang a rawn nei leh ta a. Five Star Hotel atanga chawman to leh hmuh mai mai harsa chu a lo buatsaih. Mahse chung eitur tui tak leh man to tak tak te pawh chuan Kang unaute chapona chu a hneh thei chuang lova, a bik takin Jiun chu a khirh zual hle. Hawan unaunu Yuna chu lo langin Hawani chu engtin nge a awm chiah tih a hriat chian chak em avang chuan Hanel House-ah a va kal ve tawp. Chutah Hawan leh Hianmin te kara an chhuak lai chu a va hmu chiah chiah leh nghal. Chumi ni chuan Hianmin chuan Hawan chu bazar turin a hruai chhuak a, a lan nu ve deuh theihna tur kawr te chu thlan sakin dawra kawr te chu Hawanin a inhmeh hlawm hle a a hriat avang chuan a lei zawh sak ta vek. Yuna pawh chuan a lo zui ru ve char char chu niin Hyunmin-a'n Hawan-i thawmhnaw a leisakna man zat a hmuh chuan mak a tiin a thik leh hle. An bazar zawh hnu chuan zanriah ei turin restaurant-ah an kal. Chutah chuan Jiun leh Haiji te chuan zanriah an lo ei ve mek bawk. Hyunmin-a'n Haiji a hmuh chuan let leh nghal mai a tum. Mahse Hawan chuan chutia chhuah leh daih chu mawi lo a ti avangin Haiji te bula ei a duh thu chu a sawi tlat. Tichuan an pahnih chuan an zanriah kil chu an va zawm ve a, Hyunmin-a'n Hawani a ngaihsak zia te, a intih palh avanga a ngaihtuah zia te Haiji-in a hmuh chuan a rilru a na hle a, chutah Jiun leh Hawan te rest room-a an kal hlan chuan Haiji rilru tina zual turin Hyunmin chuan Hawani chu a duhthlanna ngeia an ina hruai lut a nih thu te chu a sawi khum ngat. Haiji chu a rilru nat em avangin awm ve reng na chi ah ngai lovin dawr atang chuan a chhuak nghal. Kawngah chuan rilru mumal pawh phu thei lovin a kal hmuk hmuk. A zawhna truck lian tak lo tlan pawh chu hmu lovin truck chuan a su hman tep. Mahse Jiun chuan a lo kuaisawn hman hlauh. Jiun chuan i a ta em ni a ti tuar. Haiji chuan Hyunmin chauh chu a mipa duhawm chhun a nih thu sawiin Hawan chu Hyunmin lak atang chuan kal bo daih se a duh zia te chu a lo sawi. Ji-eun chuan Hae-ji chu a rukin duh ve em em mah se Hyun-min a duh tlat avang chuan a rilru pawh chu a hrilh ve ngam lo a ni. A tukah chuan Soo chuan Hawani diary lo awm darh nuai chu a va hmu thut. Hawani diary atang chuan chumi ni chu a pian cham emaw a lo ti. Chutih lai chuan Hawan pawh a mission tih hlawhtlin tumin Kang unaute chu kawta party te nau neihpuia chawkil ho tir chu a la tum chang chang. Chutih laiin Soo leh secretary te chuan Hawani birthday cake tur chu an lo buatsaih ve mek bawk. Hawan chu a chhungten chutiang thil an la tihsak ngai lo avang chuan surprise an lo tum a ni. Hawani chu a han inpeih fel chuan a hnung lam atang chuan Jiun chuan a rawn kuah thut. Hawan pawh chuan mak a ti hle. Chutah Hyunmin chu lo kal ve chiahin Jiun chuan i nupui hual hi ka chhuhsak dawn che a lo ti vel. Hyunmin chu a thinrim hle a, Jiun chu a cham nghal. Hawan chuan a lo ṭhelh nghal vat a, Hyunmin chuan Hawan chu a nupui hual a nih thu leh an inkara lo inrawlh ve lo tur chuan a hrilh. Jiun chuan Hyunmin leh Hawan te chu Haiji vang chuan ṭhen hran a lo tum ve tak tak chu niin. Chutia an buai mek lai chuan Soo te chu lo thlengin Hawani chu an lo surprise. Chutianga amah ngaihsaktu a nei ve chu Hawan chu a lawm hle a, mahse a birthday tak tak chu a lo ni lo. Soo chuan Hawani piancham chu a diary a lo thler avangin a lo hriat sual chu niin, mahse Hawani chu an thil tih avang chuan a lawm hle a, Kang unaute pawh chu thil ei tur chuan an thu ho ve thei ta bawk. Chuvang chuan chu thil hriat reng nan chuan a selfie pui. Thla a lak zawh hnu chuan Hawan chu Pu Kanga hmu tur chuan a kal nghal vat. An thlalak a hmuh chuan Pu Kanga chu a lawmin a tupa te chu an inpawh tan tih a hriat chuan Hawan pawh chu pawisa thahnem tak a pe bawk. A secretary hnenah chuan thlalak chu print tur a tiin a office a tar hial chu a tum a ni. Chu thlalak chu chhungkaw thlalak a la neih ngai reng reng loh thil a nih avangin a tan chuan a hlu ve em em a ni. Hawan chuan Pu Kanga a hmuh zawh hnu chuan vap dan hmunah chuan kalin pawisa a lo neih tak avangin a nu vap pawh chu a dahna hmun turah chuan a va dah ve leh thei ta. A nu hnenah chuan Hanel House-a a khawsak mek thu te, mipa luhlul tak tak pathum a enkawl mek thu te chu hrilhin, chu a tan thil awl ai lo tak a nih thu te chu a hrilh ve neuh neuh. Ina Hawan a let leh chuan chhiahhlawh te chu eitur vel buaipuiin an lo buai hle a, in enkawl tunu chuan tun atanga ni thum nia Pukanga fapa te pathum hriat rengna hun hman a nih dawn thu sawiin chumi tur atan chuan eitur an lo buatsaih mek tih chu a hrilh. Kum tin hriat rengna hun chu hman thin niin Pukanga tupa te pathum erawh chu Chu hunah chuan an tel ve duh ngai lo tih thleng chuan a hrilh. Secretary in kang unaute chu hriatrengna huna tel tur chuan hmin a lo tum ve mek tih Hawani chuan a va hmu. Mahse an vai chuan tel lohna tur chhuan lam chu an lo nei leh theuh. A tuk a lo inherh chhuah chuan Hawani chuan Pu Kanga chu va hmuhin kang unaute chu hriatrengna hun hmanna a tel tir a tum thu chu a va hrilh. Mahse Pu Kanga chuan chu thil chu thil awlsam a nih dawn loh thu chu a lo hrilh ve. A thil tum chu Jiun lakah chuan chanin Jiun chuan tui a lo cheng mek a, Hawan chuan min duh ang deuh ten hian min bulah khan i awm vel a, mahse i duh tak tak chu Heiji zawk a ni tih ka hria, Heiji bulah min duh thu i sawi ngam dawn lo tih ka hria te chu a ti vel a. Nang Heiji leh Hyunmin inkar hi chu a buaithlak ve ngawt mai tih te chu sawiin Jiun chu kawmtlang nel a tum ve hle. Mahse Jiun chuan chhang lovin a kalsan ta daih. A hnuah chuan Hawan-i inbual a tum lai chuan Jiun chu lo kalin, Ka duh phawt chuan ka induh tir thei lutuk che. Nakinah chuan Hyunmin hi ka la chhuhsak daih dawn a rawn ti. Hawan chuan mak ti takin a en reng ringawt. Tlaiah chuan Jiun chuan Hawan-i chu noodles ei tur chuan a sawm a. Chu chu remchangah lahin Hawan chuan Jiun chu a pa hriat rengna hun hmanna a tel tur chuan a sawm. Chu chuan Jiun chu a hun kal tawh thil a nu thih ni chu a rawn hriat chhuah tir a, a nu vuina a lo kal te thusawi avang chuan a pa chu a huat phah hle. Jiun a nu chu a rai hnu chuan a pa chuan a ngaihsak chhunzawm lo niin an sawi. Jiun chuan ka la tum loh hmel hle. Hawan chuan Soo chu hmu lehin Soo chu hriat rengna hun hmanna a tel tur chuan a sawm leh mek. Soo chuan a pa chu sawn a nih avangin an chhungkaw mi dik takah pawh an ngaih ngai loh thu sawiin a thih hnuah chiah a pu chuan a fapa anga a en ve chauh thu sawiin hriat rengna huna tel chu a duh loh thu a sawi. Reilote hnu chuan Hawan chu Soo room-ah chuan a va kal leh a, mahse Soo chu a lo awm lo. A naupan lai thlalak leh a pa tana a hla thuziah te chu va hmuhin Soo chu lo lutin chutia Hawan-in a thil a lo khawih ringawt avang chuan a thinrim hle. Hawan chu a hau a, mahse Hawan-i chuan ngaihdam dilin, He hla hi i pa tana i ziah a ni tiraw? A hriat rengna hunah chuan sak sak rawh a ti leh hram. Chumi hnu chuan Hyunmin-a nu ram dang atanga lo haw chu inah chuan lo kalin Hawan nen chuan an inhmu. Hyunmin-a nu chuan Hawan chu bazar puiah a lo sawm nghal ringawt. Hawan pawn Hyunmin-a nu a nih vang chuan a lo bazar pui ve mai. Hyunmin-a nu chuan Hawan chu chhiahhlawh ang maia chhawrin a hruai kual nasa hle a, Hyunmin-in a lo hriat chuan a thinrim hle. Hawan chu hruai haw nghalin Hawan chu engvanga hmelhriat ngai pawh ni lo zui ringawt nge a nih te chu zawtin a thinrim hle. Hawan chuan i nu a nih vang zeuh a zui alawm ka nih, ka thianpa nu ka zui chu enge a pui viau na a lo ti let ve. Hyunmin chuan thian a, engtik lai mahin thian kan ni ngai lo, thinrim taka a tih chuan Hawan chu a rilru a na hle a, a kalsawn hmak. A hnuah chuan Hyunmin chu inthiam lovin Hawan chu ngaihdam dil a tum. Mahse, Hawan chu a lo awm lo. A hnu lawkah Jiwoon nena an lo haw dun lai leh inpawh hmel taka an awm chu a hmu a. Hyunmin chuan ngaihdam dil lo chuan, In inngaizawng em ni? Inngaihzawn khap a nih kha a ti ta daih. Hawani chuan, I lo buaina tur a awm lo. Thian pawh kan nih loh kha a ti ve hmak. Hawan chuan, I pa hriat rengna hunah pawh kal turin ka ti lui tawh lo ang che. Mahse i nu i hmuh duh loh vang ringawtin i pa chu hmu lo ve suh a ti leh hram. An hun kal tawh te chu lo langin Hyunmin-a nu chuan a fapa chu rokhawm tu tura a duh avangin a naupan laiin Hanal House-ah chuan a lo hnutchhe a, amah chu ram dangah a lo kal daih chu niin chu chuan Hyunmin chu a nghawng em em a, a nu huatna hlir chuan a khat a ni. Pu Kanga chu lo langin a tupa te chuan an pa te puala hun hmanna ah pawh an lo lang duh ngai lo chuan a rilru a tihnat thu a nupui hnenah a lo sawi ve nuah nuah. Hriat rengna hun hman ni chu a lo thleng a, Hawani chu temple kawtah chuan lo dingin Kang unaute lo kal hun chu a lo nghak chang chang. Reife a nghah hnu pawh chuan tute mah chu an lo kal lo. Chutih mek lai chuan Sowu chu a album hnuhnung ber tana Recording tiin a lo buai mek a, mahse Hawani thusawi chuan a rilru chu luah tlatin a pa hriat rengna hun hmang tur chuan a kal ta nge nge. Hyunmin ve thung chu mangchhia chuan lo ti harin a mumangah chuan a nuin a naupan laia a kalsan kha a lo hmu leh a, a pindan tifai tura an in enkawltu a lo luh chuan Hawanin hriat rengna hun hmanna tur atana eitur zawng zawng siama a thawhrim zia te chu lo sawiin Chu chuan Hyunmin rilru pawh chu a ti danglam ve ta. Hawan lo lang lehin a mission chu a ti hlawhtling dawn lo niin a ngai a, a lo ngui hle. Secretary chuan lo hnemin la beidawng mai lo tur chuan a hrilh. Hyunmin leh Sowu te chu ceremony chan a nih hma chuan an lo thleng ta phawt. Mahse Jiwoon chu a lo la thleng ve thei lo. Hawan chuan a hlawhchham ta tih chu pawmin Pu Kanga chu hmuhin a hlawhtlin loh avang chuan ngaihdam a dil. Secretary chuan Hawan thawhrimna te chu hriat sakin Kang unau pahnih tal a rawn hruai thei chu a lo fak. Chutia an inbiak zawhah chuan Hawan chu a kal ta. Hawan kal hnu lawk chuan Mang pakhat chu Secretary bulah chuan lo kalin tun kum hriat rengna chu a khawhar thlak loh thu sawiin Jiun pawh pangpar kengin midangte aia hmaa a lo kal thu leh Midangte hmuh hmaa a haw leh thu chu a lo hrilh hlauh mai. Chutih lai chuan Hawani chuan a mission a hlen chhuah theih tak lo avang chuan Hanel House-ah chuan awm ve reng chu a tan rem tawh lova ngaiin a lo insiam mek. A room-ah chuan lehkha hnutchhiahin in chu a chhuahsan. Hawana chhuah hnu rei vak lovah chuan a nuhrawn leh Yuna te chu Hawani ngaihven tur anga insawiin inah chuan an lo va kal. Chu chu Yuna chuan a mi ngaihsan leh duh em em mai Hyunmin-a pindana luhna remchangah a lo la hmang zui. Mahse Hyunmin-a room-a Hawani school uniform a hmuh chuan a thinrim hle a, chhuatah pahin a rap chiam mai. Tichuan Hyunmun a hmuh theih loh tur chuan a thuk ru zui bawk. Chutih lai chuan Yuna-i room atanga a rawn chhuah har tak em avang chuan a nu chuan a lo ngaihtuah tawh hle. Chutah secretary khan rawn hmuhin Hawani an tih duh dah thin zia a hriat ve avangin in atang chuan a chhuah tir nghal. Yuna chu a thinrim haw hle a, an school website ah chuan Hawani chungchang chu ni lo loin a ziak ta teuh. Hawani chuan a thian neih chhun Ja Yang-i chu panin Hanel House a a awmna chhan tur a neih tawh lo avang leh an in lama kir leh chu a tan thil theih a nih tawh lo avang chuan A bula chen rih chu a va dil. Ja Yongila chuan a in a tet em avang chuan a lo remti vak lo. Reilote hnuah chuan Haiji chu lo langin Ja Yongi chuan Hawani nen an inhria tih a hriat ve leh a in a lo chen tir ve tur chuan a lo ngen sak ringawt. Haiji pawh chuan phur vak lo chuan Hawan chu a inah a hruai ta nge nge. Haiji chuan Hanel House-a a chen theih tawh loh chhan chu a zawt a. Hawan chuan thu dik tak chu hrilhin Hyunmin nen chuan an inkara engmah a awm loh thu leh an inhualna te chu Hyunmin a dawt phuah chawp mai mai a nih thu chu a hrilh. Chu thu chuan Haiji chu a ti lawmin a thawl huaiin a inhria. Zana an mut hnu chuan Hawan-in a tuk chu an graduation day a nih thu chu sawiin a chhungte tumah an lo kal theih dawn loh thu a sawi chuan Haiji chuan khawngaihin keimah ka lo kal ang a ti ringawt. Hawan pawh a lawm hle. A tukah chuan Hyunmin chuan Hawan chu biak a tum a, mahse a room ah chuan a hmu ta lo. Chutah calendar atang chuan a high school graduation day a ni tih chu a hre ve chiah. Rang takin school uniform chu Hawan in a hak theih nan a zawng nghal. In enkawl tu nu chuan Hawan i pindan a tihfai mek lai chuan Hawan i lehkha thawn chhuat a lo tla chu chharin secretary chu phone in a be nghal a. Hawani chuan Hanel House a chhuahsan thu chu a hrilh. Chu thu chu Secretary chuan Pu Kanga hnenah chuan thlen nghalin Hawani chuan a mission a hlawhtlinpui lo avangin in chu a chhuahsan a nih an ring a ni. Yuna in Hawan chungchang dik lo taka a ziah te chu school a mite chuan lo chhiarin graduation ceremony ṭan a nih chuan mi zawng zawng chuan Hawan chu an en duhin an sawi ru sep sep. Soua nen an chungchang te chu ziah tel a nih avang chuan Soua fans te atang pawh chuan comment duhawm lo tak tak a awm ve bawk. Souin a lo hriat chuan a mang ang hle a, chuvang chuan a manager chu Hawani School ah a inhruai tir nghal. Chutih lai chuan Jiun chu Hawani School ah chuan a lo va kal ve a, secretary khan hriat rengna hun hmanna ah a tel ve lo anga Hawanin a ngaih avangin in a chhuahsan thu a lo hrilh a, Chuvang chuan Hawan chu hmuh a tum a ni. Chutih lai chuan Hawan chu hmeichhe thenkhatin room pakhatah chuan lo man betin an lo vo nasa mai. Mipa thenkhatte chuan tumah an lo kal loh nan chu room kawngkhar chu an lo veng ve bawk. Jiun chuan chu mipate chu a sawi sa hrep a, room-ah chuan lutin Hawan chu a va hmu hlauh. Hmeichhe ho pawh chuan hlauvin room chu an chhuahsan zui nghal. Hawani chu a lo hlauthawngin a lo mang ang em em tih chu a hmelah chuan a lang a, a kawr te chu an lo cheh chhiat sak nuai leh nghal. Jiun chuan a jacket chu hlipin Hawan chu a hak tir. Hyunmin leh Soo te pawh chuan school chu lo thleng ve in Hawani chu an lo zawng nasa hle. School pumpuia an zawn hnu chuan Hyunmin chuan a tawp a tawpah chuan Hawani chu Jiun bula him taka a lo awm chu a va hmu ta. Jiun a jacket chu Jiun bulah chuan theh phei nghalin Hawan chu a uniform chu pein ha turin a ti. Chutih lai chuan Soo U pawn Hawan chu zawng ve mah se milar a nih avangin a fans te chuan a kalna hmun apiangah an lo zim luih luih a, a tan chuan a buaithlak hle. Hyunmin chuan Hawani chu broadcasting room ah chuan inthlak turin a hruai. Hawani pawh chu a inthlak zawh chuan a nui leh ver ver thei tawh. Camera chu a in on tih hre lo chuan Hyunmin chuan Hawani lakah chuan inpuangin a duh thu te chu a hrilh ta vek. Chu chu school a mite chuan an lo hmu ve vek. Haji pawh lo thleng ve chiahin a rawn hmu ve hman. Jiun chu broadcasting room ah chuan va kal vatin mipui hmuh theih lo tur chuan a va ti tawp ta vat. Hyunmin a inpuanna zawng zawng te chu Haiji chuan a hriat ve vek avangin a rilru chu a na leh hle a. Haiji chu chulai hmun atang chuan chhuak nghalin Jiwoon chuan a um zui nghal bawk. Jiwoon chuan Hyunmin leh Hawani te inkarah chuan engmah a awm loh thu chu a va hrilh. Chutih lai chuan Sowu ve thung chu a fans te lak atang chuan a lo tlan chhe ve char char. Hawan thiannu Jayangi puihna zarah chuan a biru thei hram a. School atanga a chhuah theih nan chuan Jayangi uniform chu hak sakin school chu a chhuahsan thei hram a ni. Sowu chuan in a thlen ve leh secretary chu Hawani zawnna a pui tur chuan a ngen nghal. Tichuan an zawn chak zawk theih nan hna an insem a, secretary chuan Hawani in chu a va tlawh. Mahse a nuhrawn chuan Hawani chu a lo la let loh thu chu a lo hrilh. Sowu chuan Hawani awmna hriat theih beiseiin Jayangi thawhna cafe chu a va tlawh a, mahse Jayangi pawh chuan a awmna chu a lo hre bik lo. Hawani chu a chanchin hriat tur a awm tak miah lo avang chuan Hanel House-a mite chuan an ngaihven ta hlawm hle a. Hawani pangpar lei in enkawl tu nuin a khawi lai Jiun-in a lo hmuh chuan Hawani a ngaihtuahna chu a ti zual hle. Hawan chuan kang unaute chu a ti buai tak zet a ni. Jiun chu dawrte Hawani kal fo thinnaah chuan a va kal a, chutah chuan Hawanin amah chauha a graduation a lawm lai chu a va hmu ta hlauh. A khawngaih reuh hle a, a bulah chuan a va thu vat. Hawani chu Hanel House a let leh tur chuan a sawm a, a mission chu a hlawhtling a ni tih te chu a hrilh bawk. Chu thu Hawanin a hriat chuan a hlim em em a, in a let leh chu rem a lo ti. Hawani haw leh chu Hanel House a cheng te tan chuan hlimna nasa tak a ni a, Sowu pawh chu a lawm em em a. Ngaihdam dilna hun remchangah lahin Amah leh a unaupa te vanga buaina a tawh zawng zawng avang te chuan ngaihdam a dil. Hyunmin ve thung chuan Hawani laka a duh thu a puanna video viral chiam chu a lo thlir mek a, chu video chu nasa taka a darh zau avangin a kalna apiangah mite chuan an lo sawi zui zel a, chuvang chuan khawlaia chhuah pawh a hreh phah ta hle a ni. Plastic surgery te hial tih tumin doctor te a va hmu ta vel. Hyunmin video nasa taka a darh zau tak hnu chuan a nun chu a nguaiin a awm dan chu a lo danglam ta em em mai a, chu chuan Hawani chu a ti mang ang hle bawk. A hmaah nuam a tih thin te pawh chu nuam ti tawh lovin engmah chuan a ti phur zo tawh meuh lo a ni. A tukah chuan Hawani chuan Pu Kanga chu hmuhin a mission a hlawhtlin thu te chu a hrilh. Pu Kanga chuan lawmman atan chawlh hmanna hun remchang a siam sak a, Kang unaute bakah a thiante a duh duh a hruai thei dawn bawk a ni. Hawani chuan chawlh hmanna a Kang unaute hruai tel dan tur chu a ngaihtuah nghal a, a hmasa berah chuan Sowu manager chu a hmu a, Sowu an hmeichhe school uniform a ha lai thlalak te chu a hmu a, manager hnenah chuan a ngenna a tihhlawhtlin sak a nih chuan Mipui hmuh a chung thlalak te chu a pho lan loh tur thu chu a hrilh. A dawt leh ah chuan Hyunmin bulah kal leh in chawlh hmanna a kal tur chuan a sawm. Mahse Hyunmin chu a lo ngawi reng a, video viral vang khan a nunphung pangngai ah a la let hlei thei lo. Hawani pawh chu a kawm peih thlawt lo a ni. Nikhat chu Hyunmin-a a mutthilh lai chu va en leh in a mutthilh ngheh em avang chuan a mutthilh laia a hruai theih mai chu a ring ta. A tawp berah Ji-woon chu a sawm leh a ngai ta a, Hawan i rin ang ngeiin Ji-wan chuan kal a tum lo bur. Chuvang chuan Haiji va hmu lehin chawlh hmang tur chuan a va sawm ve. Haiji a kal chuan Ji-woon chu a kal duh a ring a ni. An inbiak lai chuan Ji-woon chu Haiji inah chuan a lo kal ve chiah. Ji-woon chuan chutiang thleng thlenga Haiji a lo va tibuai chu a thinrim hle a, Hawan pawh chuan hlauvin a chhuak nghal daih. Jiun chuan chawlh hmanna a a kal dawn loh thu chu Haiji chu a hrilh. Mahse Haiji chuan a kal duh thu chu sawiin amah chauh chuan Hyunmin a hmuh duh loh thu chu a sawi bawk. Jiun chu kal ve tur chuan a sawm chang chang a, a rilru a hneh leh ngei dawn niin a lang. Chutih lai chuan Hawani pa chu a hnathawh avanga rei tak chhung a awm bo pawh lo let leh tawhin Hawani chu a lo haw leh miah lo tih a hriat chuan a rilru chu a nuam lo deuh. A nupui Sukiangi chuan a pasal bungrua kar atanga a lak chhuah lai chuan poster pakhat chu hmuhin poster-a thlalak awm chu Hawani pa tak tak ni ngeiin a hria a. Tichuan a fanu nen chuan ruahmanna siamin Chu pa leh Hawani chu inhmuhtir dan an ngaihtuah ta. Scene dawt leh ah chuan hian min chu thlawhna ah chuan rawn harh chhuak hlawl in mak a ti em em a, Hauani chuan kawngtluana a mutthil avang chuan a lo chhaih kual vel. Kang chhungkaw chawlh hmanna hmun an thlen chuan Hauan chuan an hak tur jacket leh an chawlh hman dan tur a lo siam lawkna lehkha chu phur tak chuan a phurh chhuak a. Mahse ngaipawimawh loh taka anmahni duhzawng theuh ti tura an kal bo vek avang chuan a rilru chu a na hle. Mahse hnual mai duh lovin an tih tur atana a duan sa te chu an room kawngkhar tinah leh inah a remchanna lai laiah chuan a bel ta theuh va, an lo tel ve theih ngei chu a beisei a ni. Hauani chuan an chawlh hman chu nuam thei ang bera hman tir a duh hle a, mahse a ti hlawhtling thei angem tih chu a hre bik lo. A tukah chuan Hauan chu pawnah amah chauh chuan an tih tur a lo ruahman lawk. Sakawr chung chuang tur chuan a lo awm a, chu chu Jiun chuan lo hmuhin a va tihpui ve. An pahnih chuan sakawr chungah chuan chuangin an hlim ve hle a, mahse Hauani chuan a nu chhip pek a awrh chu a lo ti bo daih mai. Hauanin a hriat chhuah chuan mang ang tak chuan a zawng a, mahse chutiang ram zau takah chuan Zawn hmuh chu thil harsa tak a ni. Jiun chuan Hawani mang ang taka awm chu hmu thei lovin a zawnpui ve leh ta hram. Chu chu hun remchangah hmang zaiin Jiun chuan inremsiamna neihpui a tum ta a, a thi zawn lai chu a hmuhsak thei a nih chuan a duhzawng thil tihsak tur chuan a ti. A tawpah chuan Jiun chuan thi chu a hmu ta hlauh mai. Hauanin thi a hmu chiah chu a lawm lutuk avangin Ji-hoon chu a va kuah thlu tawp mai. Chutih lai chuan Hae-ji chu Hyun-min a awmna pool-ah chuan tui lo chengin thil hlui hriat chhuah tir leh a duh avang chuan Hyun-min chu tui cheng tur chuan a sawm a. Mahse Hyun-min chuan thawmhnaw dang engmah a ken loh thu a chhangin a lo hnial. Hae-ji chu amahin tuiah chuan a cheng nawn leh a, mahse a ke chu ai khirin Tuiah chuan a tal buai ta chiam mai. Chu chu Hyunmin chuan a hmuhin rang takin tuiah a zuang lut a, Haiji chu a chhan chhuak thei hram. Secretary chu lo lang lehin barbecue na tur hmanrua nen chuan lo kalin Soo leh Jaeyoung-i te chu amah pui tur chuan a lo sawm. Haiji lo langin Hyunmin room ah chuan a va kal. Hyunmin a kawr huh vek chu suk sak tumin a va la. Chutih laiin Hyunmin chu bathroom atangin a lo chhuak ve chiah bawk. Nel awm loh deuh chuan eng nge i rawn tih tih pah chuan kawr chu a lak sak. Haiji chuan keimah avangin i kawr a huh ta vek sia, kawr dang i king lo bawk nen Jiun a kawr ka lo hawh sak ang che chu a tih chuan Hyunmin chu thinrimin Jiun vanga lo kal ve nih chuan amah chu va buaipui la ti nia, min rawn ngaihsak a ngai lo a ti deuh hmak. Haiji chuan Jiun vang ni lovin amah vang zawk a lo kal ve a nih thu chu a hrilh a, helai hmunah hian kan naupan laiin kan kal nasat theih em kha, engmah hriat chhuah i nei ve lo em ni a ti leh hram. Hyunmin chuan engmah a hriat tawh loh thu sawiin nang pawn theihnghilh vek tawh rawh a lo ti. Hawan lo langin a lo inbual mek a, chutih lai tak chuan Jihoon chu a phone lak tum chuan a lo lut ve chiah bawk. Inbual an awm tih a hriat chuan Hyunmin emaw tiin a ko. Mahse tuman an chhan lo avang chuan kawngka chu a va hawng ringawt. Hawan chuan sahbunin a lu ah chuan a lo vawm chawrh a. Hawan chuan engei rawn tih a ti nghal tuar. Chutah chuan Jiun chuan Hawan a ni tih a hre ve ta chiah. A inthiam lovin a zak bawk si, tih palh lutuk tih pah chuan a tlan chhuak nghal thuai a. Chung thil avang chuan Hawan chu a zakin awm ngaihna a hre lo. Engmah ngaihtuah chiang lo chuan fridge-a in tur chu a in pawp pawp. A in turah chuan zu a lo tel avangin zanah chuan a rui ta hle. A ruih em avang chuan midangin chawlh hman laia thil tih tur a ruahman te tumahin an tihpui ve duh lo avang chuan mala intih thu te chu a sawi chhuak. Barbecue party an neih lai chuan games hrang hrang te chu an inpawh tlanna atan chuan an khel kual a. Tichuan an lo rui hlawm tawh bawk nen Hauani chuan Hyunmin nena an inhualna chu dawt vek a nih thu chu a sawi chhuak ta. Games an khelh zawh hnu chuan Hyunmin chu park-a thutnaah chuan a lo thu a, Haji pawh chulai hmunah chuan lo kalin a lo thu ve. Haji chuan an naupan laia helai hmuna an thut dun thin te kha sawi chhuakin Hyunmin erawh chuan a lo hre duh tawh lo. Mahse Haiji chuan Hyunmin kutah chuan an naupan laia mangchhia avanga an mut theih lova an tih thin dan angin emoji nui lai lem chu a ziah luih sak a. Chutah Hyunmin chu a kiss zui. Hyunmin pawh chuan an naupan lai te chu a hre chhuak ve tho. Mahse tho chhuak leh nghal vatin Haiji chuan heti chung pawha engmah i hre chhuak duh tawh lo nih chuan midang ka duh ve tak tak tawh ang a ti ve ta. Hawan leh Jiun chu zu te lo la in dunin an lo rui dun tawh hle. Jiun chu a ruih em avangin Hawani chu a hmangaih thu te chu a sawi ringawt. Hawan chu a kiss ta hial mai. Hawani nuhrawn Sukyang chu lo lang lehin Hawani pa dik tak thawhna construction site ah chuan a lo va kal a. A tum ber chu Hawani chanchin hrilh hriata Hanel House atanga hruai haw tura hmin chu a ni. Mahse, Hawani pa tak chuan Hawani chu a fa tak tak a nih loh thu te chu lo sawiin Sukiangi chu a thinrim let hle. Mahse, chu pa chuan Hawani chu in ropui takah cheng dih leh chhungkaw hausa tak tan a thawk mek a ni tih a hriat chuan a leiba rulhna atan hman tangkai chu a tum ta hlauh. A tukah chuan Hawani chu a mumang mak tak atang chuan a rawn harh chhuak a, a mumangah chuan Jiwuna nena an inkiss lai chu a lo hmu. Bathroom lam pana a chhuah chuan a room pawna Jiwuna a mumanga a kawr hak ang leh a kawra thil kai ang chiah chiah ha a lo mu reng chu a hmu thut a, tichuan a mumang mai mai a ni lo tih chu a hrethiam ve ta chiah. Bathroom ah chuan lutin Jiwuna ngaihtuah lo tura a rilru lak pen tum chuan a inbeng vak vak. Chutah chhuat a sahbawn chu rapin a tlu ta thuai mai. Damdawi ina an kal chuan a ke chu a ulh tih an lo hrilh a, ni engemaw zat chu a rap ngam dawn rih lo a ni. Chutianga Hawan a awm takah chuan an chawlh hman hun chhung pawh chu an tih tawi a lo ngaih phah a, an vai chuan Saul-ah chuan an let leh ta vek. Kang unaute leh Haiji chuan Hawani chu damdawi in atanga a lo kir leh hun chu inah an lo nghak thap. Haiji chuan Hyunmin chu engemaw sawipui a tum a, mahse Hyunmin chuan Nizan thil thleng kha chu theihnghilh vek rawh a lo ti nghal hmiah. Reilote hnuah chuan Hawani chu inah lo thlengin an lo lawm hle a, mahse Jiunan a tlu tur a lo chelh chuan Hawani chu a lai ta em em mai a, chuvang chuan tumah puih chu duh lovin puihna mamawh lo anga a lan theih nan a room lamah chuan a ke na lo lam zawk hmang chuan a bai phei ta auh auh. Haiji chuan Hawani leh Jiun te awm dan vel chu ring hlelin Jiun hnenah chuan eng inlaichinna nge an neih tih chu a zawt. Jiun chuan engmah an inkarah a awm loh thu sawiin a chet sual lai an va hmuh avang khan Hawan kha a zak aniang a lo ti ve hmiah. Haiji chu an inthleng a thlah haw a, An inkawtah chuan mipa pahnih hi lo awmin Haji pa awmna chin an lo zawt. Chutih lai chuan Secretary chu Pukanga chanchin ngaihven chuan damdawiinah a lo awm a. Pukanga chuan thin cancer lo neiin hmanhmawh taka a thin thlak a ngaih thu doctor chuan a hrilh. A thlakna tur zawn hmuh chu thil awl ai lo tak a ni a, doctor chuan inenkawlna a ran zawk theih nan A dinhmun dik tak chu a chhungte hrilh mai tur chuan thu a lo rawn. Mahse Pukanga chuan a tupa te pathum laka la thup tlat chu a thlang ta zawk. Hawan chu lo lang lehin a dam lo chu Kang unaute chuan an ngaihsak em em a, Sowu chuan a tuk chhuan ei tur te chu a room ah lo chawi luh sakin hahdam taka a awm theih nan chuan thil a lo ngaihtuah sak ve nasa hle. Hyun Min ve thung chuan Hawan-i tihhlim nan chuan thawmhnaw nu deuh deuh a lo leisak teuh thung. An ngaihsak em avang chuan Hawan-i pawh chu a lawm ve hle. Chutia pindana inkhung reng chu Hawan-i chuan a ning thuai a, a room atang chuan chhuakin a zi mar vel. A hnuah Jiun-a pindan ruak chu thlirin khawnge a awm ang tih a lo ngaihtuah. Chutih lai tak chuan Jiun chu lo kalin Hawan-in a pindan a lo thli thlai lai chu a lo hmu. Hawan chuan Jiun hnenah an ruih deuh zana thil thleng chu a zawt chiang. Mahse Jiun chuan dawt sawiin nasa taka zu a in vawi khatna a nih avangin a chahthlak daih thu a lo sawi. Chu chuan Hawan chu a ti thinrim hle a, mipa zawk a nih anga huaisen taka an inkiss chungchang te kha a sawi a lo ring a ni. Chutih lai chuan Jiun pawn kha zana Hawan nena an thlalak dun te kha enin kha zana thil thleng te khan an rilru chu a lo luah ve reng tho. Soju a tih buakna kawr an in enkawl tu in suk fai a lo tum te chu a lo phal lo vel. Hawan i room a va kal a tum chuan Hyunmin-a Hauwani room a eitur kenga a lut chu hmuhin kal leh duh lovin a pindanah chuan a luhsan leh ta zawk. Thil a ei pah chuan Hauwan chuan Hyunmin chu Haiji laka sual lutuk tawh lo tur chuan a hrilh a, Haiji anga hmangaihtu chu a tawng tawh lovang tih te hrilhin a inchhir hmaa Haiji chunga that chhuah ve tawh tur chuan a ti. Sua u lo langin a manager nen chuan meeting an lo nei mek a, A manager chuan paparazzi hnen atanga phone call a dawn bakah Hawani nena an thlalak a lo dawng bawk a, chungte chu a tuk lama chhuah tir an lo tum thu a hrilh. Sowu chuan chutiang thil a thlen chuan a fans ten Hawan chu an ti buai leh ngei dawn tih hriain hmeichhe school uniform a a inthuamna thlalak chu paparazzi ho hnenah chuan pe zawk turin a hrilh. Chu chu Hawan nena an thlalak ai chuan chhuah tir turin a tham dawn ta a ni. Chutih lai chuan Pu Kanga pawn a nupui chu Korea rama mall lian berah chuan a lo hruai a, a nupui chu a duhzawng lo thlang tur chuan a ti a, hmun dangah chuan a kal lawk. A lo let leh chuan a nupuiin mipa necktie a lo en mek chu a va hmu a, a nupui chuan amah chauh inngaihtuah lova a thil tur a lo en tel ve avang chuan a hlim hle. A tukah chuan Haji chu Hawani kan tur chuan Hanal House lamah chuan a va kal. Hawan chuan a lu suk a duh avang chuan Haiji chu Hawan room atang chuan chhuakin Hianmin room ah chuan a va kal. Mahse Hianmin chu a lo awm lo. Hianmin khum bulah chuan an naupan lai thlalak lo intar chu a hmu a, chu thil chuan a ti lawm em em. Hianmina chuan a la ngaihtuah ve reng thin niin a ngai. Mahse Hianmin chu lo lutin a rawn thinrim leh hle. Hetianga i awm chhunzawm zel chuan ka hmu leh tawh lovang che, a ti hmak. Chutih lai chuan Hauan lu su chu a ke avang chuan a lo buai ve hle a, a lo che sual leh. A au thawm chu Jiun chuan lo hriain a va pan nghal a. Jiun chuan a lu te suk sakin a tih ro sak leh vek bawk. Jiun chhuah hnu chuan Hauan chuan Jiun sana theihnghilh chu hmuhin va pek tum chuan a va chhuak. Chutah Jiun, Hyunmin leh Haiji te an lo awm chu a va hmu. Jiun-in Haiji chap a hmuh chuan Hyunmin chu va pan nghalin. A kawrah chuan a cham a, Eng thil nge i tih leh tak? a ti tuar mai. Haiji chu rawn tawngin Hyunmin en chung chuan, Tun atang chuan nangmah vang hian ka chap tawh dawn lo. I lakah hian engmah ka beisei tawh lovang tiin Jiun en chung chuan, Jiun min lo pawm thei engem? a ti nghal. Hyunmin chu a room ah a lut nghal vat a, Jiun chu a hamhaih hle. Chhan dan mai pawh a hre lo. Haiji chuan min chhan nghal kher a ngai lo, ka haw ange muttui tiin in atang chuan a chhuak. A kal hnu chuan Jiun chuan Hawan-i a sana keng a lo ding reng chu a va hmu a, Hawan chuan a sana chu a pek pah chuan Jiun chu fiamin Tunah chuan i hmeichhe duh tak pawn a lo duh let ve ta che alawm. Zanin chu i muhil thei dawn lo a nih kha, tiin a chhaih fiam vel a. Mahse Hawan chuan Jiun chu a lo duh ve tawh avangin a ruk tak chuan a thikin a lungngai hle. A tukah chuan Hawan chuan a thiannu Jai Yangi chu hmuhin zan hmasa a Haiji thusawi vanga a manganna te chu a hrilh a. Haiji i thil sawi te kha a rilru tak tak a nih loh theihna lai te chu zawngin Jiun a ngaihsakna leh hmangaihna hlawh chhuah theih dan tur chu a ngaihtuah ta zawk. Chutah internet ah chuan mipa te chuan an hmeichhe duh tak tak te lakah an thinrim ngai lo tih chu a lo la hmu fuh zui. Chu chu Jiun an a duh ve tak tak em tih hriat nan chuan hman a la tum zui. Hawan chu sitting room ah chuan lehkhabu chhiar ang chuan a awm a, Jiun a lo kal ve leh chuan a bula thil awm chuan a tukhumah chuan a vawm pawp. Chutah a tum loh deuha thil ken thlauh ang chuan a la insawi zui. Jiun chuan engmah sawi lo chuan a kalsan a, chumi hnu chuan Jiun a theitui inna ah chuan va kal lehin Jiun theitui in chu a va sut buak sak luih. Jiun kawrah chuan a baw ta vek mai. Jiun chu a thinrim tawh hle a. Mahse Hawan chuan a ke nat vanga va su palh a nih thu chu a sawi leh zaih. Chu pawh chu la duh tawk lovin Jiun a thil siamna thin room ah khan a va kal leh a, a bungrua te chu a paih darh sak chiam mai. Jiun in a room lo hnawk vek a hmuh chuan a thinrim tawh tak zet. Hawan chu va hauh tumin a zawng nghal a. Jiun chuan Nangmah tih a ni tiraw a tih chuan Hawan chuan engmah ka ti lo a nia. Dam lo ka nih hi, ka chhuak thei lo hrim hrim a lo ti ve leh. Jiun chuan a awih lo hle a, I hman viau a nih pawn tikhan i khumah khan mu hle hle rawh a ti ve ta. Jiun chhuah tum chiah chuan Haoan chuan a lukham chuan a vawm leh chawrh. Jiun chuan a kham tawh hle. Chutah Haoan chuan Ka dam lo pawh min ngaihsak ve lo hrim hrim. Saw leh hian min te chuan ei tur te min lei sak a, min ngaihtuah teh reng nen i lo sual ber a nih hi a tih chuan Jiun pawh chu a inthiam lo ta deuh. Hawan chuan hlawhchhamah inngaiin a ruahmanna te chu Jiun ti thinrimtu maiah ngaiin a beidawng ta hle. Chutih lai chuan Hyunmin pawn Haiji chu a ngaihven ve ta hle a, a hnathawhna hmun studio-ah chuan a va hmu a. Titipui tur chuan a va sawm. Mahse Haji chuan engmah sawi dun a duh tawh loh thu chu a sawi. Jiun chu lo kalin Hyunmin hnenah chuan Haji nen tih tur an nei avangin lo va haw tur chuan a hrilh. Chu chuan Hyunmin chu a ti thinrim hle. Jiun chuan Haji chu a hma zana a thusawi kha zawt chiangin a laka a rilru put dan a sawi chhuah kha a ti tak tak em tih a zawt. Haji in Hyunmin a duh zia a hriat ve avangin chuti maia rilru dang a put theih chu a ring lo a ni. Mahse Haji chuan a tih tak tak thuin a chhang ve tlat mai. Hyunmin lo lang lehin Jiun leh Haji te a ngaihtuah chuan a thinrim hle a. Jiun a room ah chuan lutin a thinrim hrik thlak nan Jiun a toys duh ber chu a tihchhiat sak ta ringawt. Hawan chuan a lo la hmu zui. Hawan chuan Hyunmin a thil tih chhan chu hrethiam nghalin, Haji vang a ni tiraw khatianga i awm? Jiun chungah thinrim turin i hleinem, thiam lohna engmah a nei lo. Haji i duh a nih chuan a tlai hma hian hrilh vat rawh tiin a lo hau. Jiun inah a lo haw chuan Hyunmin chhuak tur nen an intawk chiah. Hyunmin chuan Haji nena in date vel chu nuam i ti em? Hun rei tak chhung tiang hun hi i lo nghak ve char char sia a ti deuh kher. Jihoon chuan nui chungin Haji in min date a duh takah chuan i inchhir leh si em ni? Vawiinah khan eng nge sawipui lo tum min lo hrilh la ka lo hrilh mai dawn nia a ti let ve. Hyunmin thinrim hmel a hmuh chuan Jihoon chuan tikha chuan Haji i duh tih ka hre mai, a tlai hma hian hrilh vat rawh a ti ve leh. Jihoon chuan Hawani choka awm chu a eitur leisak chu a va pe a, Hawan chu a lawm ve hle. Hyunmin chu bar ah kalin zu a in ta nghek. Hmeichhe pakhat chu a bulah rawn thu in Hyunmin a lo kawp ve tawh thin a nih vangin rawn ti ti pui a tum. Mahse Hyunmin chuan zawhna lo zawt hmasa in keimah lo hi mipa dang i duh thei ring em a lo ti. Chu nu chuan a teuh lo mai, nangmah chauh hi ka mipa duhawm chhun i ni a lo ti vat. Hyunmin chuan zu chu lem leh in chu nu pawh chu en lem lo chuan A nih chuan engvangin nge mipa dang a duh a rawn ti chhuak hlawl. Chutah chuan Haiji chungchang hlir a lo ngaihtuah chu niin Jiun laka chan chu a lo phal lo hle a ni. A tuk chu Hawani damdawi in lama a kal leh hun chu a ni a, Secretary chuan tih tur pawimawh a nei vangin a hruai hman lo va, chuvang chuan Jiun chu damdawi in a hruai tur chuan a ngen. A tirah chuan Ji-un chuan a peih loh thu a lo sawi a, mahse Hawani chuan a ngen luih tlat avang chuan a tawpah chuan rem a lo ti. Damdawi ina a hruai zawhah chuan tlang lamah chuan kalin khawpui chu an thlir dun vel a, Hawan chuan an hun hman dun chu a ngaihlu em em a, chutih rual chuan Ji-un-a bula a awm vanga a hlimna chu thup thei lovin a zam em em zel. Jihoon chu a duh thu hrilh mai chu a tum. Mahse a sawi hma chiah chuan Haiji chuan Jihoon chu lo khawlin a ina lo kal vat turin a ngen. Chu veleh Jihoon chuan an haw nghal a ngaih thu chu sawiin Hawani chu ina thlah haw phawt chu a tum. Mahse Hawan chuan bus a a haw theih thu a sawi avangin Jihoon chu Haiji inah chuan a kal ta nghal. Jihoon chu va thleng vatin Haiji chuan chap chungin Thil awm dan chu a lo hrilh a, a pa chu pawisa tih ching pen chungchangah an lo man thu leh an chenna in leh bungrua te pawh chu hman theih loh turin an lo kalh vek tih chu a hrilh. Haiji chuan engtin nge ka awm tak ang tiin Jiun chu a va kuah nghal. Hyunmin pawn inah a rilru lak pen nan games a lo khel ve mek. A thian pakhat chuan lo khawlin Haiji pa company a tlak chhiat thu te chu a rawn hrilh. Chu veleh in atang chuan tlan chhuak nghalin Haiji chu va hmuh a tum. Mahse kawtah chuan Hawan lo haw nen an intawk ta chiah. Chutah Jiun leh Haiji te chu car in an lo thleng ve chiah bawk. Hawanin Jiun te kut inkai a hmuh chuan a hnual hle a. Chutah Jiun chuan hun engemaw chen chhung chu Haiji chu an inah chuan a chen ve dawn thu a la sawi zui. Secretary chu lo langin Pu Kanga nupui meeting na a tel chu a lo zui a, mahse chu meeting chu Secretary tan bika a lo ruahman chu niin a blind date tur a lo hmuh sak lek chu niin mahse Secretary chuan chutiang thil chu a lo duh hauh lo. Huaja-i chu Secretary nu tak tak chu a lo ni reng a, a fapa chu a nawmsak zawk nan chhungkaw hausa taka mi nupui atan nei se a duh a, chuvanga chutiang thil chu ti a lo ni. Yongjin, Hawani pa tak tak anga inchhal chu lo lang lehin a fanu chanchin ngaihven chuan Hanel House chu a va tlawh. Hawani chu Jiun nena an chhuak dun lai chu a va hmu a, ruahmanna engemaw tak chu siam a tum. Chutih lai chuan Hyunmin pawn Haiji biakna hun remchang a lo zawng ve char char. Mahse Haiji chuan be duh lovin Haiji chuan harsatna ka tawh apiang a, ka bula awm thin chu Jiun hi a ni. Chuvangin nang chu ka theihnghilh tawh dawn che a lo ti hmiah. Haiji leh Hawan te chu room pakhata an riah dun mai a ngai a. Hawan chuan Haiji chu nuam taka a mut theih nan a khum te chu a lo tihfai sak. Chutih lai chuan Jiun chuan a car a Haiji thil awm te chu lo pe tur chuan pindanah chuan a lo lut a. Hawanin khum a lo buatsaih mek chu hmuhin Haiji vanga kawng laka a chhuk tir tak avang khan ngaihdam dilin a thlen tluan leh tluan loh te chu a zawt. Hawan lah chu a la lungawi lo nasa si, ka thleng tluang aniang dam takin min hmuh hi a lo ti ve hmak. A tukah chuan Hanel House-a thil awm dan chuan danglamna riau a neih thu in enkawltu chuan lo sawiin Haiji lo awm ve chuan Jiwuna nuna nghawng tha a neih te chu a lo hrethiam a, hmeichhia te laka ngil neihna lantirna chang a hriat phah niin a lo hre ve. Haiji chu hmeichhe hmel tha tak a nih vang chuan Jiwuna'n a duh pawh chu thil mak a nih loh thu te chu Hawan a lo hrilh. Chu thu a hriat chuan Hawan chu chona thar pehin Jiwuna mit la zawk a lan tum chuan chan a la ta. Thawmhnaw nu ve deuh te chu hain makeup te inhnawih vein A room atang chuan a chhuak a, Sowu in a lo hmuh chuan a lan dan dang ta lutuk chu mak a tiin a lo fak hle. Mahse Jiun in a lo hmuh ve chuan a zakin a lai lutuk chu room ah a tlan lut leh nghal. Haiji lo lang ve leh in police station ah va kalin reilo te tal a pa hmuh a va dil. Mahse police te chuan hmuh an lo phal lo. Haiji chu beidawng takin a haw leh ta ringawt. Hyunmin-a'n a lo hriat chuan a thian pakhat chu hmuhin a thianpa pa chu judge a nih avangin Haji pa tan chuan theihtawp lo chhuahsak turin a hrilh bakah Haji-in a pa a biak dan tur kawng lo dappui turin a ti. Hyunmin ina a haw chuan Haji chu a lo la mu lova, Haji pa-in Haji tana a lehkha thawn chu a pe. Haji chuan engtin nge i neih theih a tih chuan Hyunmin chuan engmah tih theih loh ka nei hleinem, i la hre na nge a lo ti vel. Haji chuan lawmthu hrilhin Hyunmin chuan lawmthu sawi a ngai lo. Ka puih loh che chuan ka rilru a nuam thei dawn lova, chuvang a ni a ti vel e. Haiji chuan tun atang chuan engmah min tihsak tawh suh, i puihna dawn hi nuam ka ti lo a nia a ti hmak a, a kal zui nghal. Hyunmin chuan an bungrua thuneituten an dahsakna chahbi chu pek a tum reng a, mahse chu pawh chu a pe ngam ta lo. Jiwoon room-ah chuan kalin chahbi chu a pe a, Haiji chu a bungrua te lakpui tur chuan a ngen. A tukah chuan Haiji leh Jiwoon te chuan bungrua chu an va la a, chumi hnu chuan Jiwoon chuan dawrah noodles ei tur chuan a hruai. Thil an ei lai chuan Haiji chuan Hawan hi i ngaihtuah hle in ka hria, eng chiah nge i tan a nih le? a ti thut. Jiun lah chuan chhan mai dan tur chu a hre lo. Hawan laka a rilru put hmang chu a la hrethiam bik lo va, chuvang chuan enge maw i sawi awmzia le? Intur ka va la ange a ti ta daih. Intur a lei pah chuan Hawan i ta tur chocolate chu lei pahin a ipte ah chuan a ak tha daih. Mahse Haiji chuan a lo hmu reng mai. In lama an let leh hnu chuan Ji-hoon chu Hyun-min room ah lut nghalin, I sawi ang chuan bungrua chu ka lakpui tawh a va ti. Hyun-min chuan a tha e, nakinah pawh ka aiawh a i la puih zel a ngai ang a lo la ti zui. Ji-hoon chuan nangmahni ti ve thei reng alawm, enge kei kher a tih chuan Hyun-min chuan kei chuan a rilru tih nat bak ka thiam ve lo. Bakah ka puih ai chuan i puih kha a duh zawk ang a ti ve leh. Ji-hoon chuan Haiji chu ti chap tawh lo tura hrilhin tun bak chu a tihsak tawh dawn loh thu a hrilh. Chutih lai chuan Hawan chu in chheh velah chuan amahin a lo tei a, Ji-hoon leh Haiji te an lo haw rual a hmuh avang khan a lo thinrim ru hle. Reilote hnuah chuan Ji-hoon chu lo langin a hmaah amah chauha a kalsan avang leh Haiji chiah a ngaihtuah avang khan ngaihdam a rawn dil. A chocolate lei chu pek a tum a, mahse hun remchang zawk a la awm ringin a pe leh ta lo. Sin dawt leh ah chuan Haiji chuan a thawmhnaw suk a lo tum. Mahse Hawani chuan ka lo suk ang che tiin a chhuhsak tlat. Mahse Hawan chuan Haiji kawr chu tih ro a tumna lamah a lo ti chhe vek mai. Hawan chu inthiam lo hlein Haiji chu a kawr ha rih mai tura tiin a pe ta ringawt. Haiji chuan a kawr te chu a hlui hlawm tawh tho avangin inthiam lohna tur a awm loh thu sawiin chawhnu lamah Ji-un a inbazar pui tir mai tur thu chu a hrilh. Ji inbual zo chuan Hawan kawr chu hain a lu chu a la huh avangin a tuam bawk. Ka lama a kal chu hian min chuan lo hmuhin Hawan ni maw a lo ti. Ji bulah chuan va kalin a va kuah a. Thil ei hmain i sam te hi ti ro ve phawt la a rawn ti. Mahse a hmel an en chian chuan Haiji lek a lo ni si. An pahnih chuan mak ti takin an in en reng. Chutah Hyunmin chuan Haiji lu tuamna chu a la pawh thlak sak palh zui. Hyunmin chuan tihpalh lutuk Hawan emaw ka ti che a a ti thei tawk. Haiji erawh Hyunmin chet dan avang chuan a thinrim hle. Kanga chu a nupui nen chuan thil an lo ei mek a, a nupuiin kamis mawi tak a pek chuan lawm tak angin lang mah se mak a ti hle. Necktie a lei kha a tan a nih a lo rin laia a pek tak lo avang chuan a hlim hmel pawh chu a chuai ta thuai. A nupui chuan a lakah thil zep ruk a nei a nih chu a ring ta. Anga chuan a secretary chu a nupuiin tunge a hmuh thin lo ngaihven tur chuan a ti nghal. Pu Kanga nupui Hwaja-i chuan therapist a lo pan mek a, chu therapist chu Hawan-i nuhrawn kha a lo ni. Suk Kiangi chuan Hwaja-i biak tlawn vel nan chuan officials dang ho nupuite chanchin chhe lampang te chu a hrilh chiam mai. Mahse chu chuan Hwaja chu ti thinrimin A awm dan te chu report ah hial a vo ta zawk. A tuk a su kiangin hnathawk tura a kal chu a thiannu chuan ban a nih thu a lo hrilh. Ngai tak chuan a haw a, a thil tawn te chu a fanu Yuna chu a hrilh. A fanu lah chuan Huaja-i hmanga kang unaute a hnaih ve theih a lo inbeisei lai a, chutiang thil a thlen avang chuan a lo thinrim hle. Hawan chu lo langin Jiun pindanah chuan luh a tum a, mahse Haiji bazar pui tura a chhuah avang chuan a lo awm lo. Jiuna'n a wallet theihnghilh la tura a let leh chuan Hawan chuan rawn hmuhin Jiun chuan chocolate Hawan pek a tum kha a lo keng lang chiah bawk si. Hawan chuan Haiji ta tur ngei a nih ringin Thil a lo hriat thiam lo avanga pawi a tih thu te sawiin a tan a ngaihkawih theih tur zawnga khawsa tawh lo tur chuan thu a rawn. Jiun chuan motor a khalh pah te chuan Hawan thusawi chu a ngaihtuah reng a, tichuan Haiji hnenah chuan Hawan-i hnenah thil sawi a nei leh nei loh chu a zawt. Haiji chuan Hawan bulah chuan Jiun-in a duh ve tho ang chuan a lo sawi chu niin Chu thu a hriat chuan Jiun chuan tihpalh ka chhuahpui leh thei lo che tiin Haiji chu a chhuk tir a, Hawani lam pan chuan a kal ta zawk. Hawan chu lo lang lehin a pa tak tak anga inchhal Yongjin chuan a lo tlawh. Chu pa chuan a pa tak tak a nih thu rawn sawiin chu chuan Hawan chu a chhawng hle. Chu mai bakah Yongjin chuan an chen dun theihna atan tiin pawisa a la dil zui bawk. Chung thil chuan a chhawn em avang chuan inngaihtuah fim tur leh a pa dik tak chungchanga chhanna dik tak a hmuh theih nan chuan in chu a chhuahsan. Reilote hnuah chuan Jiun pawh chu a lo thleng a, mahse Hawan chuan in chu a lo chhuahsan hman tawh. Zan rei thleng pawh chuan Hawan chu a lo la kir ta lo. Hawan chu a rilru ha em avang chuan a nu vap dahna ah chuan va kalin lungchhe tak chuan, Ka nu, hei hi thudik a ni lo tiraw? tih chuan a phun sep sep a, a mittui te chu a tla zung zung. Jiun chuan rawn zawng hmuhin Hawani chu rawn kuahin a rawn hnem. Hawani hnem nan chuan a pa tak tak chanchin a nuin a hrilh ngai lo avanga a hriat bik loh thu te chu a hrilh a, an pahnih chuan an inhnem tawn. Sawu chuan Hawani chu a pain a rawn zawng tih a hriat avang chuan eitur te lo siam sakin a that leh that loh te chu a ngaihven ve hle a, Hawan pawh a lawm hle. June lo lang ve lehin Haji hnenah chuan nimin lama a chunga a khawsak dan avang chuan ngaihdam a dil a, Hawani a duh thu chu a sawi chhuak ta. Haji chuan Hyun min vanga ka rilru nat apiangin ka bulah i awm reng thin a, chuvang chuan ka laka i rilru put dan ka lo hrethiam lo a nih chu, inthiam lohna tur a awm lo a lo ti ve. Chutih lai chuan Hawani pa anga insawi Yang Jin chu Hanel House ah chuan a va kal ta chhen mai. Jiun chuan lo hmu fuhin titi pui tur chuan a sawm. Yong Jin chuan Jiunan a khawngaih theih nan chuan dawt hmang te chuan a insawi khawngaih thlak kual vel a, tichuan Jiun chu pawisa te a dil ta hial. Hawan chu lo langin Yong Jin chu a pa tak tak a ni thei angem tiin a rilru a lo seng nasa hle. A naupan laia Yeonjin-a nena chhungkua ang maia hun an hman thin lai te chu a mitthla ah te chuan a lo lang a, tichuan thil eipui tur chuan a sawm ta. A thawmhnaw leisak tur a en hlan chuan Yeonjin chuan Hawani bag a pawisa chu lak a lo tum a, Hawanin a va hmuh chuan Yeonjin chuan pawisa chauh a duh a ni tih chu hrethiamin pawisa engtham mah a nei loh thu chu a hrilh. Mahse Yeonjin chuan Jiun chu pawisa dil mai tur te chuan a lo ti a, Hawan chuan chutiang ang mi chu a pa a nih theih a ring lo telh telh. Jiun chuan Yeonjin-a chu a ruk chuan a lo chhui chiang ve a, a hnathawhnaah te chuan a va en thla. A rukin DNA test lo tiin result keng chung chuan Hawan leh a pa inhmuhnaah chuan a va kal. Hawan chuan Yeonjin chu a pa tak tak anga a ngaih loh avang chuan a nu vap dahna man a lo pek sak te chu pek kir a tum vanga lo hmu chu niin Jiun chuan DNA test result chu en tur chuan a ti a, mahse Hawani chuan en duh lovin a lo pawt thler. Hawan chuan, Ka en kher a ngai lo, ka nu khan hetiang ang mipa hi a hmangaihin fa a neihpui dawn lo tih ka hre chiang a ti ve tlat. Yeonjin pawh chuan a dawt sawi an man chhuak tih hriain engmah sawi tur a nei ta lo. Huaina an chin fel hnu chuan inti thawveng turin tlang lam chu an pan a, chu hun chu remchangah lahin Ji-un chuan Hawani chu a chocolate lei kha pein a duh thu hrilhin a kiss ve ta. Secretary lo lang ve lehin Pu Kanga nupui enthlak hna chu a lo la thawk zel a, Hwaja leh Secretary Kim te inhmu lai chu hmuhin Secretary Kim chuan Hwaja chu Pu Kanga thuro chhiah copy a pe lai chu a hmu. Chumi hnu chuan Secretary chuan Hwaja-i chu a thil tih chu tawpsan vat tur chuan a ti a, mahse Hwaja chuan a tana a tih vek thu sawiin lo dang lo turin a hrilh. Tih lai chuan Hyunmin ve thung chuan Haiji chu a ngaihven thar hle a, blind date ah a kal dawn tih a hriat chuan zui ruhin a thik em avang chuan blind date neih lai te chuan a va hruai chhuak ringawt. A car ah chuan phurin hruai haw a tum a, mahse Haiji chu thinrim hlein chhuk tir vat tur chuan a ti. Hawan leh Jiun te chu lo lang lehin tlang atang chuan an lo inkhalh haw mek a. Hawan chuan a thiannu Jayangi hnen atang chuan phone call dawngin, Saw u, ka duhzia hre reng chungin engtin nge i ngaihzawn theih a rawn ti ringawt. Hawan chuan a phone en nghalin internet ah chuan Saw u nena an thlalak chu lo awm theuhin inngaizawng ang chuan an lo chhuah nasa hle chu niin chuvang chuan Jiu chuan mi zawng zawng bula an inngaihzawn thu sawi mai chu a duh. Mahse Hawan chuan an inkar thu chu Tuma bula la sawi hrih lo tur a hrilhin Jiu pawn lawm vak lo chungin a lo rem ti ve. Hawan te ina an va luh chuan Pu Kanga pawh Suau a thuthang avang chuan inah chuan a lo awm ve reng a, thuthang chu a dik reng em tih a zawt nghal. Suau chuan lo chhang vatin dawt vek a nih thu leh Hauan nen an inkar a engmah a awm loh thu chu a sawi. Pu Kanga chuan Hauan chuan a tupa te tu emaw ber a lo ngaizawng a nih chuan in atang chuan a chhuah nghal tur thu leh tumah chu a hmuh zui theih loh thu sawiin an contract sign te chu a rawn phawrh. Seoul leh Jiun te chu an lawm lo hle a, Jiun phei chu kalsawn daihin warehouse lamah chuan a va awm hahdam ta daih. Hawan chuan rawn pan vatin ngaihtuah miah lova contract a sign avang chuan ngaihdam dil chu a tum. Mahse an pahnih chuan thik thu avangin an inhnial leh rih. Hawan chuan Haiji chu a lo la thik hle chu niin Secretary pawh chuan a hna chu chhunzawm zelin Huajai chu a kalna apiangah chuan a zui ru zel a. Huajai chuan fahrah enkawlna hmun Secretary in a lo tanpui fo thin chu a lo tlawh a, chu chuan Secretary chu a hne em avang chuan a nu tih ang chuan tanpuina chu a pe ve a. Chuta thawk hnenah chuan a nu leh fahrah enkawlna hmunin inlaichenna an neih dan te chu zawtin a nu chuan a fa neih chhun a enkawl that theih loh avanga inthiam lovin chung tanpuina te chu a pe thin a ni tih chu a hre ta. Haiji chuan warehouse-a a bungrua te chu lo rem fel ve mekin Ji-un chu a rawn lang ve hlawl. Haiji hnenah chuan an inkar thil hriat dik loh a awm loh nan leh hnaih dan chin tawk a hriat thiam theih nan Hawan nena an inngaihzawn thu chu a hrilh ta. Ji-un chuan a bungrua zawng zawng te zawn hmuhsaktu chu amah ni lovin Hyunmin a nih zawk thu leh Hyunmin chuan a ngaihtuah hle thu chu a hrilh pah bawk. A hnuah chuan Ji-un chuan Hawan-i amah chauh a lo thu reng chu hmuhin a bulah chuan a va thu a, a hmaah a lo ngaihsak loh thin avang khan ngaihdam dil nan eitur tui tak a siam sak. An pahniha ei dun an tum lai tak chuan Saw-u chu a lo kal hlauh mai. An inngaizawng tih an la zep duh avang chuan Hawan chuan Ji-un chu dawhkan hnuaiah a bih ruk tir ta ringawt. Ji-una warehouse-ah chuan tumah an lo kal ngai lo avang chuan chutah chuan an inhmu ru ta fo. Hawan chuan a pa hnen atang chuan phone call dawng hlawlin a pa chu hmuh a tum ta. An inhmuh chuan a pa chuan a fa tak tak a nih a rinhlel avang khan ngaihdam dilin rei tak chhung chu a pa chuan Hawani nu leh Yongjin te chu inngaizawng angin a lo ngai thin a. Mahse Hawani pain Yongjin a hmuh hnu chuan a nupui thi ta nena hun tam tak an lo hman dun thinna chhan te chu a hre tawh a, a thih hmaa a nupui a lo ringhlel thin kha a inthiam lo ta hle. Hawani pa chu inah haw in a nupui leh Yuna chu an lo hlauthawng hle a. Chutah thudik a hriat chhuah lawk loh nana an nufa chuan thil an lo ti tih a hriatin a thinrim hle a. Hawan nih an lo muttirna thin room te tak te ah chuan an nufa chuan a awm tir. Secretary chu lo langin a nu nen chuan khawiah emaw an lo kal dawn a, Huajia'i chuan a pasalin a lo enthlak tir reng a ni tih chu a hre chhuak tawh bawk. Car a an chuan lai chuan a hmaah Pukanga nena an bazar a necktie a lei kha secretary chu a pe. A tuk chu Haiji piancham a lo ni a, chuvang chuan Hyunmin chuan chhuahpui a lo tum. Mahse Haiji chuan a thiante nen an inhmuh dawn avangin a hman loh thu a hrilh. Mahse Haiji chuan chenna tur a lo zawng ru reng niin Hyunmin chuan lo zui ru rengin a thiante nen inhmu tur anga a insawi chu dawr a ni tih a hre ta. Pu Kanga chuan company lam chu a lo pan mek a, kawng sirah mi pahnih hlim taka an lo awm dun lai vel chu a hmu. A tirah chuan a ngaihven lem vak lo va, mahse chu mite chu Jiun leh Hawani te an ni tih a hre ta. Tichuan Pu Kanga chuan Hawani chu khawl nghalin amah hmu tur chuan a ti. Hawani chuan va hmuhin Pu Kanga chuan an inremsiamna a bawhchhiat avanga a lawm loh thu chu a lo hrilh. Tichuan Hawani chu duhthlan tur a siam sak a, an inremsiamna anga a college kalna tur pawisa hlawh a duh chuan Jiun chu a kalsan a ngai dawn a, a nih loh chuan pek a lo intiam tawh pawisa chu a pek dawn loh thu chu a sawi. Hun kal tawh lo langin Pu Kanga chuan. Jiun-a nu chu a fapa nena an inlaichina a hriat chhuah avang chuan a lo nawt chhuak daih hi a lo ni. Chuvang chuan Jiun-a pa chu a pa pu kang lakah chuan a thinrim hle a lo ni. Min chu lo lang ve lehin Haiji chu a room ah chuan a va en a, mahse a lo la haw lo. Chutah Haiji-in Hawan tana a lehkha hnutchhiah chu hmuhin Haiji chuan Hanel House a chhuahsan tih a hre ta chiah. Chu veleh tlan chhuak nghalin Haiji kalna awma a rinah chuan a zawng nghal vat. A hmuh tak mai lo avang leh a pianchama mal leh lungngai taka a awm tura ngaihtuah chuan a khawngaih hle. An naupan lai thlalak te chu a en a, chutah zawnna hmun tur pakhat chu a hre chhuak ta. An naupan laia an infiamna thinah chuan va kalin Haji chu a main a lo thu reng mai. Hyunmin chuan Hanel hausa let leh tur chuan a sawm a, mahse Haiji chuan lo duh lovin a laka a lungawi lohna te chu sawi chhuakin mangtha pawh min mangtha lovin ram dangah i awm bo char char a, ka khawhar thin zia leh ka ngaih thin zia che pawh i hre lo. Korea i lo kir leh tih ka hriatin ka lo lawm ve hle a, mahse nang chuan min hre ngai lo ang maiin Ka lakah i sual em em a, ka tana a hrehawmzia kha i hrethiam ve lovang a ti ta hmiah. Hian min pawh chuan min ngaih aia nasa khan ka ngai che asin, mahse kan pahnih hi chuan kan inkawp thei ngai dawn loh avangin min duh tawh loh nan i chungah ka sual lui a nih kha a ti ve ta. An naupan lai chuan Hyun Min leh Haiji unaupa chu kawngpuiah infiamin. Car chak tak a lo tlan chuan Haiji u chu a lo su a, Hyunmin chuan hmu reng mah se a hlauhthawn em avang chuan a lo tlan chhiat san daih chu niin chuvang chuan a inthiam thei tawh lo va, Haiji chu duh hle mah se ani ang mi dawi zep chuan a phu lovin a inhria a, chuvanga hlat tum tlat chu a lo ni. Chung zawng zawng Haiji in a hriat hnu chuan a rilru a na hle a, Ni e, kan pahnih hi chuan kan inkawp rem thei ngai lo vang, tiin Hyunmin chu a kalsan. Chutih lai chuan Jiun chuan Hawani a biak pawh theih loh avang chuan a lo buai hle a, biak pawh tuma a buai lai chuan a phone chu pindan lehlamah chuan a thlauh palh. Chhar tum chuan a kalhna chahbi chu a tichhia a, pindana a va luh chuan album pakhat chu hmuhin a nu leh a pa thlalak hlui te chu a va hmu chhuak ta hlauh. Chu a thil hmuh chhuah chuan a pa in a nu a kalsan nia a lo rinna te chu rawn su kiang vekin a pu chuan a lakah thudik rei tak chhung a lo thup reng tih a hrethiam ta. Secretary chu a nu nen restaurant ah chuan thil an lo ei dun ve mek a, Pu Kanga chuan lo hmuhin a mak ti lutuk chu a chau ta thut a, nikhaw hre lovin a tlu zui. Pu Kanga nikhaw hre lovin a tlu tih chu Kang unaute chuan an hre nghal vat a, an pu ngaihven tur chuan damdawiin lam chu an pan ta nghal. Damdawiin an va thlen chuan a pu chuan thin cancer a ve a ni tih chu an hre ta a, a serious em avang chuan a thin chu thlak vat a ngai dawn hi a lo ni. So leh Hyangmin te chuan an pe thei dawn nge dawn lo tih hriat nan chuan enchhinna chu an nei nghal a, Mahse, vanduai thlak tak maiin an lo pe thei lo hlauh. Doctor chuan Hyunmin hnenah chuan Hawan pawn a pe thei em tih a lo test ve thu sawiin ani pawn a pek theih loh thu chu a hrilh. Hwaja-i chuan secretary hnenah chuan tuman Pukanga tlukna restaurant-ah an awm ve tih an hriat loh thu sawiin zep tlat turin a hrilh. Hwaja-i chuan chutia Pukanga a awmna chhanah chuan Hawan chu puh zaiin Hawani leh Jiun te an inngaizawng tih a hriat chhuah khan a hriselna in a tawrh phah ang chuan sawiin Hawan chu vauin Kang unaute chu tumah hmu tawh lo tur leh Hanal House chu chhuahsan turin a lo ti. Reilote hnuah chuan Jiun pawh chu damdawiinah chuan lo thlengin Hwaja-i chuan Hawani chu a pu in duh thlan tur siam sakin Jiu leh pawisa a duh zawk thlang tura a tih hnuah Hawan chuan pawisa lain in a chhuahsan ang chuan a sawi. Jiun chuan awih thei lovin Hawani dang tur chuan in lam chu a pan. In a va thlen chuan Hawan chu chhuah a lo tum chiah. Mahse Jiun chuan chhuak lo tura hrilhin, I chhuak a nih chuan vawikhat mah ka hmu leh tawh lo vang che, a ti a. Mahse Hawani chuan hrehawm ti chung chung chuan a kalsan ta tho. Secretary chu lo langin A nu Huaja chuan Pu Kanga dinhmun ruak chu luah tir ngei a tum a, a hmalakna te chu Secretary chu a hrilh. Secretary pawh chu Pu Kanga dinhmun luah tur chuan a inpeih tawh hle a, a nu nen chuan Pu Kanga luah lan tur chuan an thawk dun ta a ni. Hyun min lo langin a pu cell phone theihnghilh lam tura cafe a a va kal chuan Pu Kanga Secretary leh Huaja-i chu Pu Kanga tluk lai khan chulai hmunah chuan an awm ve thu chu an lo hrilh ta tlat mai. A tukah chuan Ji-un chuan a nu leh pa te chungchang dik tak hriat chhuah tum chuan a chhuak a. A nu leh pa te kal thinna cafe ah chuan a va kal a, chu dawr neitupa puihna zarah chuan kum sangkhat zakua 95 hun laia an lehkhathawn te chu a va hmu thei hlauh. Chung lehkhathawn te a chhiar chuan Ji-un chuan a nu leh pa te chu an lo inhmangaih ve tak tak a ni tih chu a hrethiam ta a. A pu chuan a nu leh pa te chu an dinhmun inthlauh em avang chuan a lo then hrang a ni tih te chu a hrechhuak leh ta zel bawk. Chuta chang chuan Ji-un chuan a pu chu a haw ta em em a, damdawi inah pawh chuan a va tlawh duh ta lo. Chutih laiin Saw-u pawh a pu vang chuan a lo mang ang hle a, Hawani chu va hmuhin Ji-un chu a pu thinthlakna tura test la nei ve lo awm chhun a nih avangin test nei tura a rilru hmin tura pui tur chuan a ngen ta tawp. Ji-un chauh chu a thisen zawmpui a nih tawh avangin Hawan chuan hreh tak chungin Ji-un chu a hnathawhna hmunah chuan a va hmu ta. Hawan chuan damdawiina a pu va tlawh tur chuan a rilru chu hmin a tum a, a tirah chuan Ji-un chuan a lo duh lo nasa mai. Mahse Hawan chuan a pu that chhuah leh chu a nu leh pa te inlaichina dik tak a hriat chhuah theihna atan a pawimawh thu chu a hrilh. Chu a thusawi chu ngun taka a ngaihtuah hnu chuan Ji-un pawn a remti thei ta hram. Damdawi inah chuan va kalin Test a neih tur thu chu Ji-un chuan a va sawi. Seo leh Hyunmin ten chu thu an hriat chuan an lawm hle. Seo pawh chu Hawani thiannu Jaeyoung-i nen khan inhmuhin Jaeyoung-i chuan a pu vanga rilru hah tak leh thil ei mumal lova a awm hlauvin a eitur siamsak te chu a lo pe. Seo pawh chuan Jaeyoung-i chu a ngaina sawt hle a. Chuvang chuan a ruka Hawani a lo duhna te chuan a kiansan ve ta tial tial. Huaja-i chuan an hun tha neih chu bawhpelh a tum lo hle a. Tichuan Secretary-in Pu Kanga aiawh tura thlawptu a neih theih nan Hanel Company-a share neitute nen chuan inhmuhkhawm chu a ko ta a. Secretary chuan a huaisena te chu sawmkhawmin share neitute hmaah chuan Pu Kanga aiawh chuan a ding ta. An unau thum chuan lo lang lehin a pu damdawiin a awm mek chu an lo awmpui thap a, June pawh chuan a pu damna thlentu nih ngei chu a inbeisei. Thisen test a neih zawh chuan June chuan Hawan hnenah chuan a tira Hanel House-a a let duh loh chhan chu a pu in kum tam tak kal ta a, a nu a lo hnawh chhuah vang a ni tih chu a hrilh a. June chuan huatna pai reng khan engmah a siam tha dawn chuang lo tih a hriat avangin a pu huatna te chu a kal tir tawh zawk a ni. June in test a neih dawn ni chuan a chawiawm turin Hyunmin leh Soo te chu damdawiinah chuan an lo kal ve a, June chuan mak a ti hle. An unau chuan a pu damlohna avang chuan an inpawh ve ta sawt. Hyunmin leh Soo te inkar pawh chu a tha chho ve tial tial bawk. Hyunmin chuan motor dahna hmuna Hwajai leh secretary te a ruala an lo thleng chu a hmu a, Hwajai chuan Pu Kanga chu eng nge a anna lo zawt vat. Hyunmin chuan an pahnih chuan a rinhlelh sa tawh avangin ka pu dam lo atang hian i buai sawt niin a lang. Dam chhuak lo mahse pu i tih ka ring lo a lo ti hmiah. A tukah chuan doctor chuan Jiun chu a pu thinthlak theitu tur a ni tih chu a lo hrilh a, Mahse Jiun chuan hnimhlum chu a taksa in a huat avangin amah ah nghawng tha lo tak a neih theih thu chu a hrilh tel bawk. Doctor chuan lo inngaihtuah phawt tur chuan a ti. Mahse chu thil chu midangte lakah leh Hawani ngei lakah pawh chuan a zep tlat a, result ah chuan a pu nen an inmil chiah thu chauh chu Hawani chu a hrilh. A tukah chuan Hawan chuan Pukanga chu a va tlawh ve a, chutih lai chuan Huajai chu lo lutin, Engtikah nge i kal bo dawn? I awm ve reng hi a tul lo a nia, a lo ti leh hmiah. Hawan chuan inzai zawh thleng chu ka awm ve ang. Chumi zawh chuan ka kal bo tawh ang, a ti ve. Ji-un chuan inzaina a hmachhawn hma chu Hawani kianga hun hman chu a lo thlahlel hle a. Damdawi in atanga chhuak ruhin an pahnih chauh chuan hun an hmang dun ta. Chutih lai chuan Huajai leh mi pakhat inbe lai chu Hyunmin chuan lo en thlain Huajai leh secretary te chu chang dunin a pu dinhmun luah lan an tum tih chu a lo hre chhuak ta. Hyunmin chu thinrim takin secretary office ah chuan a va kal nghal a, engvanga a pu laka chutiang thil ti nge an nih te chu a va zawt. Secretary chuan ro luahtu tur a nih vang ringawt a, a pu dinhmun luah tura a tlin loh thu te chu lo sawiin company venhim a duh chuan a theihtawp chhuah turin a hrilh. Hyunmin chuan, Ka chanpual thil te hi humhim turin engtiang chiah thui nge ka kal theih i lo en ve dawn nia a ti let ve. Hyunmin pawh chuan Saw U chu secretary leh Hwaja i te nihna dik tak chu hrilh ve in Saw U chuan mak a tiin a thinrim hle. Hyunmin chuan a pu luahlan tura an hmalakna te chu hrilhin a pu lo harh chhuah leh hma chu theihtawp an chhuah a ngaih thu te chu a hrilh a. Tichuan Saw U leh Hyunmin te chuan an company a share nei te an tan an rinawm theih nan hmin chu an tum. Ji-un pawn zai a nih hma chuan Hanel Group-a a chanpual chu Hyunmin-a'n company a venhim theih nan chuan a lo hlan ve bawk. Ji-un chuan an pu-in kum sawmnga chhung teh meuh a lo enkawl tawh company chu venghim ngei turin a hrilh bawk. Haiji lo langin Korea rama designer lar tak pakhat nen inhmuhin chu pa chuan ram pawna designing a zirna tur pawisa tumsak dawn a ni. Mahse, Haiji chuan chung thil te chu a ruka Hyunmin-in a lo ruam han sak vek a ni tih a hriat chuan a hnawl leh ta zawk. Designer chuan chutiang ang hun tha a lo hnawl chu a thlak ti hle in Hyunmin-a'n a hmangaih tak tak thu te chu a lo hrilh. Zanah chuan Haiji chuan Hyunmin chu Hanel House-ah chuan a va hmu a. Haiji chuan a unaupa thihna avang chuan inthiam lo tawh lo turin a va hrilh. Chutah Hyunmin chuan, Tunah chuan mi dawihzep angin ka tlanchhe tawh dawn lo. Ka mi hmangaih tak tak te hi ka venghimin an kiangah ka awm tlat tawh ang, a ti ve thei ta. Tichuan Haiji chu a tawp a tawpah a va kiss ve. A tukah chuan Jiwoon chuan a nunna chan huam chuan a pu tan inzaina chu a hmachhawn ta a. Company lamah chuan Hyunmin pawn a pu dinhmun humhim tur chuan theihtawp a lo chhuah ve mek bawk. Tichuan share neitute chuan a mal mal chuan vote chu thlakin secretary pawh chuan a thlak ve bawk. Vote chhiar a nih chuan Hyunmin te chu chak hlauhin Pu Kanga chu company CEO chu a la nih chhunzawm thei dawn a ni. Secretary ngei pawh chuan Pu Kanga chu a lo phatsan bik lova, Pu Kanga CEO a nih leh theih nan Pu Kanga lamah chuan vote a lo thlak chu niin a nu Huaja-i chu a thinrim hle a, engvanga khatiang thil a thlak ti nge a nih chu a zawt. Secretary chuan, Khatianga ka tih mai loh chuan tawpsan tur che a ka tih pawn i tawpsan duh si lova kawng dang ka nei ta lo a ni a ti let ve. Huaja-i chuan a thil tih avang khan an nufa chuan dinhmun chhe takah an din phah dawn ta a ni tih sawiin thinrim takin a kalsan. Pu Kanga thin pawh chu tluang takin an thlak thei tih doctor chuan Hawan leh Hianmin bulah chuan a rawn hrilh a. Mahse Jiun chu damdawi an hman allergy a nei avang chuan a dinhmun chu a tha lo hle tih chu a sawi tel tlat. Jiuna'n a pu nun chhan nan dinhmun khirh khan takah a lo indintir reng a ni tih an hriat chuan an rilru a hahin Jiun chu a harh chhuah loh an hlau hle. Reilote hnuah chuan Pu Kanga chu a rawn harh chhuak a, mahse Jiun erawh harh chhuak lovin a la awm reng mai. A tukah chuan Pu Kanga pawn a dam loh laia a company a thil thleng te chu lo hre vein secretary chu a hna atang chuan a ban a, chu mai bakah Huajai pawh chu a then nghal bawk. Secretary chuan a thil tih te avang chuan Pu Kanga chu ngaihdam dilin a nu pawh chuan a fapa a nihna anga thil tha tihsak a duh vang chauh a chutiang thil tih a nih thu sawiin ani pawh ngaidam tur chuan a ngensak bawk. Hawan chuan Pu Kanga chu a rawn tlawh ve a, Pu Kanga chuan Jiun nena an inlaichina chu a lo zawt a. Hawan chuan Jiun chu a hmangaih thu sawiin a bula awm phalsak turin a ngen. Pawisa a chan phah dawn a nih pawhin pawi a tih loh thu te chu a hrilh. Hun a kal zel a, Pu Kanga chuan Hawanin Jiwun damlo a ngaihsak zia te chu a hmu ve a, a rilru chu a nem ve ta deuh. Hawanin hnuhrawn Sukiangi leh Yuna te chu lo lang hlawlhin a pa chu a motor khalh laia a mutthluk avangin midang nen an lo insu a, Police ten an man thu leh A misut te chuan pawisa tam tham tak an phut avangin an pek hma chu a pa chu a tan dawn thu an rawn hrilh. Hawan chu Police Station ah va kalin Pu Kanga hnen atanga a pawisa dawn chu hmangin a pa chu Police Station atang chuan a la chhuak. Hawan leh a pa in lam pana an haw chuan an in bulah Jiun chuan a lo nghak reng mai. Hawan chuan a hmangaih ve loh thu leh amah ai chuan pawisa chu a thlan tak zawk thu chu a lo hrilh. Jiun chuan awih thei lovin a pu chu a va hmu nghal a, a pu thil tih vek a nih chu a ring a ni. A pu hmaah chuan chhingchhiin Hawan chu a hmangaih tak tak thu leh an pahnih chuan an inkawp phalsak hram tur chuan a ngen leh ta. A tukah chuan Pu Kanga pawh chuan Hawan chu a office ah kovin a tupa nena an inlaichinna chu a pawmsak thu leh Hanel House ah chuan a lo kir leh theih thu chu a hrilh a. Hawan chu a lawm em avangin a mittui te chu a tla tep. Pu Kanga chuan Huaja-i chu hmu lehin Pangpar te a va pe a, Pu Kanga chuan a thil tih sual avanga a ngaihdam thu te chu sawiin Huajayi pawh chu a lawm hle a, an pahnih chuan an inkar siam that leh chu an tum ta. Hyunmin pawh chuan secretary chu lo hmuhin Hanel company lama let leh tur chuan a sawm a, amah avanga company chu a pu in nei leh thei a nihna te chu hriain hun tha dang pek leh chu a duh a ni. Hyunmin leh Haiji te chu Haiji u an phumna hmunah chuan va kalin Hyunmin chuan Haiji chu a aiawh a a lo hmangaih tur thu leh a lo venhim tlat tawh tur thu te chu sawiin hun kal tawh a thil thleng te chu theihnghilh a hma lam pan zel chu an tum tawh zawk a ni. Soo-u pawh chuan a music career ah chuan hlimna tam tak chharin Ja Yang-i chu a manager atan chuan a lo la bawk a. A fans tam tak tihhlim leh zalen taka khawlaia han zai vel te chu nuam a tiin Ja Yang-i pawh chuan a chawiawm tha thei hle. Jiun leh Hawan te pawh chu hlim taka awmin hma lam an pan zel a, an inhmangaihna lantir nan zungbun inbun tirin a tawp ta a ni.